Nghaktea a rawn a rawn lut nghal e. Bike kha mai phone min lo pe zual. Open Bible kha a dawn. Aw nghakte ka va invite a. Aw. Ai avan phurawm ve zanin. Ai dam em. Aw dam Pathian zarah. Pathian zarah in hmuh khat tiraw. Tisa in Chu chiah. Hei hi Bible ah milo keu sak thawn khat chuan a bung hnih chang sarih na kan ka hria. Umm ngai sawm pasarih zawk. Eh zanin chu ka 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 helh hawlh tep in ka hria keimah hian. Kei pawh an to dar sarih vel tangin ka ka helh hawlh tawh maw hei u phurh tho si mahse ah hei phur tawh si ang khan ka awm mahse ka inbuatsaihna keimah ber hi ka hlawkpui ka hlawk khawp mai zawk tawh tawh ina a phur awm tawh khawp mai. Mahni khan hei engemawni ih engemawni project pakhat kan eng lo a maw kan thian ho in chuan Chumi chuta kan group ah chuan khami kha hmani U Denise te an rawn zin a rawngbawlna an rawn neih tum a. Khata enge kha i zai kha khami kha aw an rawn share a nung khami an rawn share zingah khan worship quiet time nan ka hmang a maw. Khai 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 breakthrough tha lutuk. Khami hla ngei kha flyers velah pawh khan Ni e ko a Pathian in min khawih nasa kha la mang khan kei pawh ka ngaihthlak hmasak ber tang khan maw hei ka relate pawp pawp ani chu hla thu zawng zawng ka maw chuan bazar mawi na khan ani hei video siam video hi shoot a kan shoot zo vek tawh recording kan la peih fel lo mahse hei covid virus chu ka la chhuak thei lo ta mahse Pathian right timing ah right place a chhuak turah ka ngai a maw um eng lo ke A hla kha ka duhna em em chhan chu Pathian Lal Isua han mamawh ngawih ngawih hei tui hal na deuh thinlung ang tang kha mi hla kha maw? Eh. A ka ke sawm nasa lawm kan sa i khami khami ka sak thum pawh ka hnuk ulh tun in ka sa maw thenlai te te ka chu ka mittui te kha tla thin a. Alo ai alo ngaithla tu alo ngaithla tu tan pawh hriat theih Kha kha maw. Hianin i ka nun hria hian a phuah mawni aw te ka ti thin a fiam tur atang hian maw. Ei ai i hming kan lam hian kan thinlung a lawm thin. Lali so hming oh. kan lam avanga kan thinlung lawmna te leh thlamuanna kan neih te maw. Hei a phawk chhuak hi ka ti lutuk a maw Lali so hming hlutna te hei chhandamna te Lali so te hi a hlut zia te kan lo Lali so chu kan tan a thi a a hlu kan tia Mimal taka a hlutna va pawh hi a lo har a nih chu maw? A lo hlut zia, a chhandamna hlut zia. Kan Isua chhandamna avanga ei hremhmun kal tur kan kal loh phah te pawh hi hlutna ak lai lamah avanga kan chan tam tak hi ngaihtuah tel chuan hei a lo hlut tawp a nih chu maw? Chu chiah. Chuan a kala ka chu Pathian ei min ha min ei ral nasa ka mi lam ang kan keimah pawh maw? Aw. Tunah hian a hlu ka ti tel tel a Lal Isua hi maw? Khami chhandamna piah bakah khan khami chhandamna avanga leia tuna kan chan hei hlawhtlinna te, himna te, khawvel chhiatna hrang hrang thleng lak atanga Lal Isua Krista ringtu leh neitute van nei tel telna hi a hlu ka tia keimah chuan. Chuan a bakah khami hla thua ka duh teuh pakhat chu Umm. Isu thil dang aiin ka tan i hlu ber. Han ti ngawih ngawih thinlung chhung tak tak atanga Isu thil dang aiin ka tan i hlu ber han ti khan a huam zau hle ka hriat thil dang aiin ti khan maw. Eng pawh mahni a hma aiin ka duh zual leh dawn in ka hria. A chhan chu ente mahnia ka ngaih ka rilru a rawn lut chu Khawvela kan dam chhung hian kan mamawh hi nupui a ni lo a, pasal a ni lo a, eizawnna a ni lo a, hlawhtlinna a ni lo a kan mamawh hi. Khawvelah hian kan mamawh ber chu Lal Isua Krista a ni a. Lal Isua Krista ah chuan Pathian hian kan mamawh zawng zawng hlawhtlinna engkim zawka kha. A lo dah tia kha khatlai kha ti zawng khan ka ngaihtuahna a rawn lut a e khami hla kha ka duh thar lutuk. Rick, Rick Warren the Purpose Driven Life a a chapter hmasa ber a ziah deuh khan hei keimahni in tiang vel te ange hlawhtlinna te thil ang kan zawng vak vak a mahse Pathian a chan tur lo nih zia maw Pathian a Isua kan neih chuan hei thil dang zawng zawng kha a rawn tel maw ram leh felna kan zawn chuan a peng cheu ti lo a pek belh chhang cheu la ti zui leh nghal a maw Chu chiah bonus in pek bala aw bonus a belh khan min pek zui kha la ni dawn a maw a hei chu zah chuan testimony ka ngah tawp keimah pawh hian maw Hei hi chu sawi tham fe ka tia chhan chu dik chiah mai Lal Isua Krista hian kan hlawhtlin hi phala a duh lutuk a maw i amah zawk zawk khan belh chhah a ti amah Isua zawk zawk khan belh chhah in bonus in Aw khatlai kha i Lal Isua hian enge niang kan hlawhtlin dan tur zawng zawng te hi amah hian a lo plan sa vek a lo duang sa vek a fail theih loh dan turin hei khatlai chang kha ka duhna deuh chu khawvel plan hi chu a flop thei hei a thleng lo palh thei a hei tunah pawh entir nan khawvel chu a in plan angin a kal lo chiang USA te pawh a ram ropui chiah kan hria mahse hri avangin a in plan ang hian a kal lo chiang lutuk a marawh chu Lal Isua Krista in heti hian a tia lei leh van a ral anga ka thu erawh ral lovang a ti ta. Khami Pathian thu hi khawvel hi eng ang pawn chhia se a danglam ve ngai lo. Pathian keimah tan keimahni tana plan a neih te keimahni tana thu tiam a neih te hi a danglam ve ngai lo hrim hrim a. Hei tak hi nia Pathian thu zawk a hi va thlan tlak a nih na chu maw. Hei a nihna leh a hlutna kan man loh avang hian ti mai ang. Kan zuk enge niang hei chhe te ti mai ang Pathian zarah rinna in tlem te te kan han man chho ve tan a. Hemi atang ringawt pawh hian kan sawi cham che a. Kan la experience leh zel tur nen phei chuan Keimahni zawk khianin kan zawh ngam lo zawk a tiraw kawng min ruat sak hei a rawn ti lo tawh sai kan han ring hlel a. Hei malsawmna kan dawn theih mai tur hi keimahni hianin kan block zawk kha chang hi chuan ka tia maw an ring mai ila a promise hei thu tiam a ni a malsawmna te pawh thu tiam a ni a chuan chuan han claim mai a han dawn mai thei te kha i ring nge ni kan ring ngam lo nge nge ni hei a tha lutuk kan ring phal lo zawk maw an ring kan rawn zawt a hei bazar mawi hla thar o Isu tih kan lo sawi mek a YouTube ah khan a awm a i live a ka hriat hi awm ang keimah hianin Nia, nakinah i a link pawh kha ka la thawn darh ang. Khami broadcast kha kha chuan min khawih lutuk a maw. Zathlak ka tluk ulh te khan hei ka khuang deuh reuh te khan ka hria sak kha har lutuk a maw. Chuan min khawih nasa mi la ka chu. Nia hei dar kua leh minute 10 ania mi 30 an tling tawh a. Tawng ka ka tawngtai anga chuanin kan tan chho mai dawn mi tawh. Tawngtai ang aw. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Zena Lal Isua Krista avangin khawi hmunah pawh awm ila, eng ang pawn awm ila duh duh huna Lalpa nangmah rawn biak tawp theihna Isua avanga kan nei avangin i chungah kan lawm a lawm thu kan lo hrilh che. Zena pawhin Lalpa nangmah ka rawn au leh che, nangmah kan rawn pe leh che a. Instagram kal tlang hian nangmah lo hlawkna Lalpa nangmah hlawkna zawng zawng lo tel leh lam mi tam tak thlarau chawmin Lal Isua hmingin Lalpa lo awm leh rawh se intihsawt tawnna Lalpa he Instagram hi nangmah mal lo sawm ang che ngakte pawh in buatsaihna ang te nangmah lo sawi tir la keipawh ka inbuatsaihna ang thlarau in sawi tura min tih chin chiah te Lalpa thlarau in tawng tura min tih chin chiah te nangmah min sawi tir la Lalpa nangmah min tawng tir ang che a bak zawng chu thlarau thianghlim in lo kat vek ang che Lalpa i sawi tura min tih chiah sawi kan duh a nangmah lo in rawlh la nangmah lo lo pui ber ang che Instagram kal hi rawn kal tlang vek ang che zeilah hian entu zawng zawng in hmingin mal kan sawm a thinlung in hawnna te Isua hming kan puang a kan live chhung zawnga live min ti khai lak thei min ti buai thei sual hnathawh Isua hming kan do dan e Lal Isua Krista hming lawm thu sawi chuin ka lo thlen e Amen. Zain kan topic tur hi kei ka phur khawp mai khawvel khawvel ngainat loh khawvel hausak na ti mai ang maw khawvel ngainat loh tih vel kha hei a hmasa berin hemi Marka bung leh chang 34 atanga 36 te hi ka lo la chho anga chuan nangmahni rawn sawi chhunzawm chho dawn nia. Hei Marka bung leh chang 34 atanga 36 ah chuan tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga a ti ta. Hei tu pawh Lal Isuan tu pawh ti ni tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga a nun chan apiangin. a hum him ang Lal Isua a ti leh ta daih ni. Hei tlai hi ka sawi duh chu Lal Isua Krista hian nun tak tak hi min kawh hmuh a tum a ni. Hei keinina nun kan hriat hi chu khawvel a sei berah khawvela kan dam chhung bak hi a daih lo ti mai ang maw? Mahse Lal Isua Krista hian nun min kawh hmuh a tum hi chuan chatuan a daih a. Pathian hian keini aiin a thlir thui daih zawk ta. Chu chu tu pawh a nun humhim duh a pen a chan anga tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga a nun chan apiangin a humhim ang a ti ta. Mi tam tak chuan kan nun kan thlak hlelh lutukna avang hian Lal Isua Krista tan hian kan nun hi kan pe phal lo a ni. Hei kan speaker pakhatina a sawi ka duh deuh chu anmahni hun lai khan dakpu hian awm thin a hemi lehkha lo thleng sem kual vel hi. Chuan chupa chu camping na hian a rawn lut ve a, chuan chupa chu hei tawngkam mawi lo ni lo se chupa chu pachhe ve tak mai a ni a, sleeper pawh kha ah eng nge niang a sleeper pawh kha hei polythene vel nena tawn zawm chawp a nia a ti. Chuan i mahse khami camping chhung khan a tawpah khan khapa kha a inhlan thei ta lo a, chuan a inhlan thei lo a councillor ten an han khalh a mahse a inhlan thei lo a hnuah a tawpah keiman ka va ti ve leh a chuan a inhlan thei chuang lo a ti. Chuan mahse khatah khan speaker spa chuan heti hian ka zawt a ti ka pu enge i inhlan theih lohna chhan enge Lal Isua Krista i lal leh chhan damtuai pawm theih lohna chhan Isua tan enge i inhlan theih lohna chhan ka ti a mahse chu pa chuan chu putar chuan heti hian min chhang a ti khawvel hi ka la ka la thlahlel a ti e a tia hei speaker sina a sawi chu hei enge niang a amah han en kha chuan khawvel han thlaler na chhan em em tur pawh kha awm chuang lo hei sleeper pawh kha bun tur kha nei ṭawk a ni i hre thiam em chuan mahse khawvel kha ka hla thla hle le kha a ti ve deuh tlat e a tia chu chu kan sawi duh chhan chu zainah hian Hei tum khat chuan chu chu tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga a nun chan apiangin a humhim ang a tia. Hemi nun va humhimna, khawvel kan va chen tumna zawk, Lal Isua tel lova va chen tumna zawk hi Lal Isua Krista hian hei eng rei a daih lo tih hi a hria a ni Lal Isua Krista hian maw. Chuan chumi vang chuan nge Lal Isua Krista hian tu pawh keimah avang leh Chanchin tha avanga a nun chan apiang, Isua tana nun hlan ngam apiangin, Isua tana nun chan ngam apiang khan nun hi an lo chen mai dawn, an nun kha an lo humhim zawk mai dawn tih kha Lal Isua Krista in a sawi ta. Chuan chang chang 36 na heti hian a ti ta, Miin khawvel hi a pumin nei sela a ti. Mahni keimah ka rilrua ka example a lo lut ka nuih ti za deuh chu Mi thenkhatin a Lal Isua Krista kan thlan theih lohna chhan pakhat chu kan inhnuai nula pakhat vang te. Hei ti mai ang maw? Mahse Lal Lal Isua example Lal Isua example zawk hi a bon ka tia Isua example hi mi in khawvel hi a pumin nei sela chu kan inhnuai nula pakhat pawh ni lo Lal Isua example zawk chu mi in khawvel hi a pumin nei sela ti. A Mi in khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan eng nge sawt ang? a ti ta. Tuna khawvela kan duh ang zawng zawng, keimahnin a kan duh ang zawng zawng hi no nei ta ila. Lal Isua example ang chiahin khawvel hi a pumin lo nei ta na. Khawvela lar ber Justin Bieber ai pawh lar zawk ka ti dawn nge maw? Khawvela lar ber sum ngah ber pawh lo nei ta ila. Mahse nun Krista hi nei ta si lo ila. Kan tan eng nge sawt ang Lal Isua khan nun tak tak zawk chu amah hi a ni tih kha min rawn kawh hmuh ta. Chu chu mahni a rawngbawltu pakhatin a sawi ka duh deuh keimah min khawih deuh leh min encourage deuh chu hei hi nia. Nula chungchangah pawh lo ni ta se entir nan Solomona chuan hmeiza sarih leh nupui zathum a nei a ni. Maw? Chuanin amah kha a hausa em em a, an hun laia thil tha ber ber ang chi zawng zawng kha chu amah khan a nei vek, an chhutna phei chuan eng nge ning Solomona hausak dan an chhut kha chuan maw hetah trillion air chung lampang dei ni Solomona hausakna an chhut khan maw Solomon kha hausa lutuk hmei za sarih leh nupui za thum a nei a, khang ho a hmei leh a nupui te ho lah kha lal fanu leh khatiang ho zawng zawng kha a ni ta. Mahse chuta rawngbawltu pakhatin a rawn sawi min khawih deuh leh ka duh deuh chu keini ho hi Solomona beidawnna hian tan hi kan lo la thar ve a a ti maw? A sawi thiam ve. Solomona beidawnna hian tan hi kan lo la thar ve nasa keini ho hian maw? Khata kha hei zainah hian hei hian kan mindset hi change vek se ka tia. Nun tak tak chu Krista a nih zia hemi khawvela engtin emaw nia va awm vela va chen vak tumna hi bumna a ni a. Krista neitute hian nun kan chen a, khawvel hi kan chen. Solomona beidawnnaah hian tan hi lo la thar lo ang u. Solomona pawh beidawng hmeiza sarih a nei a, nupui zathum a nei a, a duh zawng zawng a nei. Mahse Solomona chuan engtin nge tih kan tih chuan ni hnuaiah hian thil thar engmah a awm lo ti. Solomona chuan maw? Chuvang chuan Zainah hian hei thalai a tam zawk lo lut kan nih ka ring a. Hei khawvel hi Bible in a sawi ang takin leh Solomona na pute pawna an lo experience leh an lo sawi ang taka khawvel hi ngaina lo turin maw khatlai chin te kha a tira ka lo sawi zuai theih ni ta se nangmah khan khatlai velah khan han sawi zau ve duh i nei. Hei kan topic kan sawi khanin ka rilru ah Zohana pakhatna bawng nih chang 15 kha rawn lang nghal a maw hei khawvel hi hmangaih suh u khawvela thil awm te pawh hmangaih hek suh u tih kha ka rilru lang nghal ta hei nachin hei sawi Solomona beidawn hnuah beidawn tawh hnui tih kha thil hriat chhuah ka nei a a rei deuh tawh ni kum hmasa nge ni kum kum tir deuh ka chiang ta chiah lo hei engemaw program kan neihna ah hianin hei khawvel thil lo hoh zel ka ti ta Hei program kan neihna hian hei Aizawl mi hausa ho ti mai ang mi hausa tha duh duh na hei foreign kal thei maw duh duh lei thei ho zinga ka tal a nih chu chuanin an ti ti zinga ka tel khanin ei ka ngaih tawh an ti ti ka ngaih nawm reuh tawp a mahse hei a chan chu sawi thun hei an sawi kha hei nuai kai vek thil an sawi nih chu maw chuan pakhat khanin entir nan tah chuan ram ka lei a chu chu ka siam dawn a maw chuan pakhat khanin enge i Chu chu milo zanpui teh u, nuai sawm man vel chu ka ngam tawk chu ai to chu ti vel zawng khan an sawi nasa a ni. Chu chuanin ka enkual khan ka ngaihtuah chhuah tak chu hei peace an nei lo tih ka hmu chhuak a nih chu maw. Hei peace kha pakhat mah an nei lo reh reh an zi an ni ho khan in. Hei khawvel an khawvel ngainatna khan in hei a hruai a kha khan in chuvang chuan engtin nge ka neih belh ang maw ei kha kha engtin nge ka neih belh ang engtin nge ka sum neih sai ka tih len ang tih te Hei Mizoram ah chuan thil a nei kim pawh motor pawh tam tak an nei kha ngo zinga awm khan maw i an a tha tha an nei a pakhat item an nei a maw keinin cycle man pawh kan nei thei loh lai khanin ani kha chuan ti ti kha an nei ni mahse kha ni chung khan hi an lung kha a awi lo maw peace an nei lo tawp a an thluak khanin engtinge ka neih belh ang khawvel thil kha engtinge chu chu ka awt a chu chu ka neih belh ang khawvel min lo zawnpui rawh tih kha a ni ta a nih chu khatah chuan kei Tih cheng zanga pawh a tling lo thu ve ka ka lung a awi zia ka ka ngaihtuah chhuak kha ni chu Oh, hallelujah. Peace ka lo neih zia Lal Isua vanga peace ka lo neih nasat zia ka ngaih hei ka thla kha phang lo re re ni chuan ni ka chuanin chutakan an bank account ah pawh vaibel cheng zang in nei ang maw Oh, ka tiu lai phei ka chuan kei te thla thla tawp ania thla tawp te chu kan broke tlang a tu pawh e ke account ah khanin digit li pawh awm ki ti tling tawh lo ang ti vel tawh lai ah khanin ah digit thum te chu lo awm mai thei a maw emergency kan save te pawh ni mai thei vel lai ah khanin hei ka lung kha awi tlat mai nih chu maw khatin te hei khawvel kan khawvel thil kan va um na lamah hianin hei a tak tak zawk i hei khawvel ngainat lo pawi zia maw enge a tak tak zawk hei ina min a tak tak zawk min lo hliah nasat zia te sawi te kha kei chuan in la saw ka nei a i kha kha ka tan a lo tawk a hei Khatia ka awm a maw cheng zanga vel lek nei pawh khan ka lung kha a lo awi veng veng mai nih chu. Ka neih chinah khanin ka khalh chinah maw ka ei chinah khan nuam ka lo ti em em ta. Pathian hi kan inpawl a, a nuam em em ta. I kha chu kha lo awm lo maw. Hei Zohana pakhatna bawkah khan kha hei khawvela thil awm te a rawn sawi kha, tisa chakna te a rawn sawi a, tin enge kan mit chakna te, kan en duh zawng te maw. Tin hei sum maw uanpuina thil te ti kan thil man to te kha ti hei phone a ni emaw eng pawh hi ni ta se. I khawvel hi chuan engmah min pe lo maw? I khawvel thil chu he khawvel chu a chakna chawpin a boral dawn tel a tih zui ka Pathian thu chuan maw? Sawi khanin ai phone te pawh kan nei a, a model sang ber kan nei a kan lawm a, a thar rawn chhuah chuanin kan duh leh zel tho maw? Khawvel hian engtikah mah kan chakna hi a ti reh tak tak dawn lo. Chuan hei mi tam tak te pawh nichin hei sawi ang khanin i khawvelah khawvel chen phawt a Pathian lam an hawi ten tum dah mahse Hei, khawvel an an chen tak na entir nan khawvel thil a la pawh tlan pawh ni se an hlim mai thei mahse hlim chungin lo rei mi a lo a lo permanent lo ta a genuine lo a ni chu maw mahse Lal Isua kan neih tawh hnuai chuanin a kan va lam ve tho kan zai a kan zuang tawr tawr tho maw mahse hei nunah peace kan neih telna hi a lo hlu em a ka ti chu maw khawvel ina A sawi tur chu tam maw? Keimah personal life ah pawh a chang chuanin hei khawvel hnawk ka tih thin zia te pawh hi aw i tirhkoh pawl ang deuh pawhin a tisa te khawvel thil te hnawk ka tih zia te chang chuan ka pawh phah ruai ruai thin e ka hre thin a nih chu kan ngaih tak hian a sawi tur a tam sawi leh phawt rawh ka kian Khatlai kha ka kian deuh zawk ang che a ropui ka tih chu maw? Hei Pathian zarah ka han pian thar hnu hian amah Lal Isua hi a sawi ang ngeiin a thu angin a rawn che a, mal min sawm thin a ni Lal Isua Krista hian. Marawh chu Pathian malsawmna te pawh hi tam tak han dawng mai ila, room chhungah enge niang tuma hmuh loh a, ka hlimpui ber chu ka pheikhawk thar a ni lo, ka phone thar ka pawisa ngah lam a ni lo. Hei room chhunga tuma'n an hmuh loh leh an hriat loh a ka hlimpui ber chu ka chhunga thlarau thianghlim cheng Lal Isua Krista'n neitu ka nia hi maw? Hetlai hi e a chhan chu nachin a nangmah hi sawi ang che khan entirnan phone te pawh a model sang ber te pawh lo nei mai la a thar a dang a rawn chhuak leh a kan va awt leh a kan va um a hei kan thil um leh kan duh hi va neiin va um phak mai la next hi lo awm zel khawvel ah chuan khatah khan kan tlan lut thuk tel tel a kan tlan lut thuk tel tel a a top kan thlen hian engmah lo awm chuang lo em tia lawm milar ho hian maw khei kha englo Linkin Park a an vocalist boral ta i in in that Chester a khan a sawi keiman pawna ka sawi fo thin ka rilru khawih deuh chu stage ah nuam ti hmel deuha ka awm kha ka awm lai kha ka khawhar lai ber a ti. Hei keini chuan keini chuan kan lo ngaisang a, kan pian thar hma te pawh kan ngaisang a, i enge niang a an awm dan khi fan nawm hmel tiang khian han lar ve lo han zai thiam vel a chuti khati kan lo ti mai thei a. Mahse Lal Isua nei lo tu te khawvel ngaina tu te hian chhungrilah hian nun ruak an lo nei reng a ni chu. I hrethiam em? Khatlai kha nachina nangmahna i lo sawi kha a hlu hemi Krista neitu kan nih hi hlu ka tia. Chuan Mahse zenai Matthaya bung 13 Matthaya bung 13 chang 22 hi hei hei tunah pawh hian thalai piang thar a tam zawk hi chu thalai piang thar lo lut te vek kan nih ka ring ta. Marawh chu piang thar nih ringawt hi a lo tawk miah lo ti mai ang. Isua neih ringawt hi a lo tawk lo a ni mai thei. Pathian thu lo hriat ringawt hi a lo tawk lo a ni mai thei. Hemi khawvel thil lak atang khawvela kan la awm miau vang hian Lal Isua Krista ringtu leh neitute hemi khawvel thil lak atanga kan lo in serhran a, kan lo in lak hlat a, kan lo in dah sawn ve zel hi a lo pawimawh dawn hle mai tih hi ka zir chhuak a. A chhan chu Rom bung 12 ah khan Tirhkoh Paula'n heti hian a ti a, He khawvel dan ang hian awm suh ula, a ti. Tirhkoh Paula khan kha lehkha thawn kha ring lo mite hnenah lehkha thawn miah lo, ringtute hnenah a ni. Ringtute hnenah he khawvel dan ang hian awm suh ula, a ti ta. Chuan tunah hian Lal Isua Krista ringtu leh neitu kan nih tawh hnuah hian khawvel thil kan ngainat avang hian Keimahni ah hian rah hi a chhuak lo nasa thei lutuk tih hi Mathaia bung 13 chang 22 hian min hrilh chiang lutuk a maw? Hei hi ti hian a rawn ti ta, kha buh buh chi theh tuin buh chi a theh a, hnim hling nei zinga tla a rawn sawi kha maw? Tin, hnim hling nei zinga theh chu thu hretu a ni a, a ti chu. Thu hretu a ni lo a ti miah lo, thu hretu a ni a, nimahsela khawvel lungkhamna leh hausak bumna chuan thu chu a dip a, rah lovin a lo awm thin a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khatlai tak kha thu hretu a ti. Piangthar kan ni mai thei, Pathian thu kan hre mai thei. Maherawh chu Zainah hian hemi khawvel thil hi piangthar nih tawh hnuah pawhin a va ngainat leh thei ni chu i hrethiam em? Entirnan a malsawmna lampang zawkah hian a lo in focus daih theih maw? Hetah hian hemi chungchangah hian kei chu Peter hi fing ka tia maw? Kha Petera'n Lal Lal Isua Krista'n zan khuain Petera ten len an lo deng a, mahse Lal Isua Krista a tuk a tuk a rawn lang a, chuan Lal Isua Krista'n ka thuin len te deng leh ro ti ta chuan Petera'n Lal Isua Krista thuin len ten deng leh a, lawng pahnih pil lek lek khawpin sangha tam kha ti khawpa tam kha an man a ni. Chuan mahse Petera khatlai khan fing ka tih deuh chu hei kha Pathian malsawmna a hmuh a kha maw kha a malsawmna a hmuh a kha buaipui lo khan a malsawmtu Isua kha zui daih mai ni. Khatlai kha i hre em? Khatlai kha a ropui ka ti. Chuan tuna Petera rah chhuah nasat zia hi hemi ringtute nun kawngah hian maw chutlai taka chu hei keimah pawh hei entir nan Pathianin thalaite kan invenna entir nan pheikhawk thar neih te sual a ni lo. Pheikhawk mawi neih te sual a ni lo. T-shirt thawmhnaw mawi thar a brand ber ber neih te sual a ni miah lo. Mahse, Lal Isua Krista aia hemi va ngainat va tah pawimawh, hemi va in-show duhna hian keimahnia rah lo chhuah tura hi a lo dip nasa thei dawn lutuk. Tih hi ka hmu chhuak a nih chu. I hrethiam em? Hetlaiin a sawi ang che hnim ling nei zinga theh chu thu hretu a ni a, nimahsela khawvel lungkhamna leh hausak bumna chuan thu chu a dip a. Hei tunlai thalai Kristian te zingah kan tam ka ti. Lang theia thil sual va ti kher lo amaherawh chu khawvel ngainatna va kal avanga enge niang hei effective lutuk lo a Kristian tha pangai ve a awm ta mai mai hi an tam. I hrethiam em? Tin a bakah khawvel thil hian a hrim hrimin keimah ah chuan depression a keng tel ka tia maw? Khawvel thil hian entir nan Khawvel milar va ngaihsan lutuk na te hian a tawpah khati khanin anmahni awm ang ten kan awm a, anmahni style te kan copy a, mahse khang khan a tawpah depression a lo keng tih hi ka hmu chhuak a ni chu. Chu chu Bible khan chiang deuhin a sawi a, tisa Tisa dana awm chu thihna a ni, a ti ta. Tisa dana awm, tisa a tih chu eng nge kan tih chuan hemi Pathian thu lampang lo zawnga hi maw? Pathian thu lampang entir nanin tisa kan tih hian sex, drugs, zu leh khatiang chauh hi ni miah lo. Hemi Lal Isua Krista lal ber lohna thil hrim hrim a hi entir nanin hei inchhungkhur ngaihtuah lutukna te, pawisa pawh sual a ni lo mahse pawisa ringawt va umna ang chiah te pawh hianin hei a tawpah beidawnna, ṭah leh hathialna Tiang hi a tam lutuk a nih chu. Chu taka chu mahse Pathian thu chuan thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni a ti ta. Nunna leh thlamuanna. Hemi zainah hian hemi kan zawn ber mihringina kan zawn ber nunna te thlamuanna te kha nangmahna peace kan sawi a kha. Hemi khawvel hausakna pawisa ngah leh khawvel ngainatna celebrities lar leh hetiang velah hian a lo awm lo Tia hi maw? Mahse a awm a maw hi kan tia mi chi hrang hrang hian khawvel lamah hian kan zawng nasa. Mahse kan zawn ber awmna chu Krista, Lal Isua Krista hi a ni. Tia hi chu chu zainah hian ka vei lutuk a Mathai bung 13 chang 22 hi maw? Thu hretu a ni a ni mahse la khawvel lungkhamna leh hausak bumna chuan thu chu a dip a, thu chu a dip a. A chhan chu kan va ngainat leh kan va tuipui ber a zel hi kan ka atanga chhuak ta mah hi ni ta a ni. I hrethiam em? Chu tlai khat lai takhat tunah pawh Pathian thu hi kan ngainat ber leh kan tuipui ber a nih chuan kan ka atang Pathian thu chhuah tam chuan thu tak hi kan ka atanga chhuah tam chuan mite an lo zalen a, mite an lo dam a, mite an thlamuan te an lo ne. Tikhan Pathian ram hi tum lo mai la, kan kalna apiangah kan sawi zel hi chuan a zau zel a ni. Maw? Nizan tlangval pali kan awm khawm a Vaivakawnah kan worship an nuam lutuk ani hei thlarau thianghlim ni danga keimah ni keimah pawna ka experience em em ang lo chi hei ni zan atanga ka experience thar pakhat chu thlarau thianghlim nena inpawlna tak tak room chhunga kan neih hian ente zep awm miah lo hian lalpa hma hian ngampa takin thil kan lo sawi thin tih hi maw ni zan atang khan ka hmu chhuak ani chu E lalpa hnenah kei pawh nizan kha chu ka thlen detail ka sawi detail a khawp mai maw. A chung thlarau thianghlim khan min rawn ti zalen a lalpa ngamna khan min rawn pe ni chu. Kha kha a nuam ka ti tlangval pali awm khawm tunlai thalai boruak hi nuam ka tia tlangval pali awm khawm ina hei nula chu mi chu chhe lo tih vel mai mai sawi liam satliah lo a thlarau thianghlim pawla kan han tawngtai a darkar chuang Pathian pawlna leh awmpuina hnuaia han awm kha Kristian life tur dik tak niin ka hria. Tih kha ka rilru hian a rawn awm mai mai a. Khatiang ang zel khan kan tih chuanin enge niang hei Mizoramah hian ti mai ang maw? Thalai te hi Lal Isua neih kawngah hian kan van intih hmuh nasa dawn tak hemi khawvel ngainatna atanga kan hran zel hian maw? Tilai te kha ka rawn sawi leh zuai han sawi chhunzawm ve teh. Khawvel hemi wave hi a rawn tleh nasa tunlai pi chu sawi ang kan celebrity ngaihsan zawng te kan kan idolize hei bible point a eti ka sawi ang a huat te zinga mi ni ka hriat chang chuan maw hei then khat te an zawai chuan ka ti lo maw fans hi chu fans an lian zawai chuan ka ti lo ma then khat erawh hi chu hei an a chinal tuk an idolize ani chu maw an pathian biak deuh ti ti awang hian pathian hi a thi ka ring thin ani chu maw tenga hianin hei Jacob-a bu a sawi deuh khanin maw hei i khawvel thian i pathian hmel man nihna a rawn ti ta a i khawvel nena kan inkungkaih ngheh lutuk hi chuan ringtu nun hi lo thang thei miah lo a nih chu maw. Chu chiah. Hei te hi sawi i sawi ang khanin hei ringtute Pathianin thlarau thil nen min thuam a thalai te pawh mahse kan nih tur anga va ni zo lo maw khawvel nena in up bet tlat a min pawh muan tlat avanga heta va awm tur mahse va thleng pha lo hi kan tam thin a nih chu maw. Khawvelah Kan inhriat miah loh pawh hian thil tam thil tam tak hi kan lo la engte ka sawi ang khawvel thil khawvel thian lo nih puiin a lo la awm thin a nih chu maw. Hei keimah te pawh hianin ka chian thin chu Entirnan, hei khawvel hi hei khawvel nuam ka lo ti leh tawh ti teh ang hei ka awmna hmun nuam ka lo tih tawh lutuk khi chuanin entirnan Pathian aw te kan hria Pathian thu te kan dawng a tih tur te min rawn pek te hianin chet chhuai lo har ṭalh tawh ṭhin a nih chu maw. Hei nuam lo tih tawh lutuk khi chuanin Chu chiah kha dik khawp mai. Hei rawngbawlna te lo ti buai maw nuam mahni awmna hmun kan comfort zone leh kan khawvel khawvel thilah kan room ah maw mah phone kan khawih thei a movie kan en thei a tunlai phei chuan hei TV te engtir enge kan en tawh lo mahse kan mobile phone ah engkim a awm tawh a kan en thei a Netflix kan ti Amazon Prime kan ti maw hrang hrang ah kan en thei YouTube ah kan duh duh kan en te hla kan ngaithla vek thei tawh hei mahni khum ringawt pawh hi a nuam a hmangaih hi lo awl tawh tawp a nih chu maw khang velah khanin hei Pathian thu dawn a Lalpana ti tur tih tur min rawn pek chiah te hianin in hriat loh karah hian khawvel a nuam kan lo ti hman viau zel a nih chu. Hei mahni ka ti thin mahni in check hi lo van ngai tak khi ka tia. Ka tawngtai apiang zanah te hianin hei self deliverance ka tih pah te hianin hei thlarau thianghlim hnenah min reveal tur ten ka sawi thin ka sawm thin a nih chu maw. Mahni in check hi pawimawh zia ka ti ta hei khawvel hi keimah ngeiah pawh hian sawi tawng khan Nitin hei sawi zeuh te kha Galatia ka mi flesh versus spirit te hi hei sawi tawh khan khawvel nena inkung kaih ngheil tu khawvel thian in chu Pathian hmelma min siam tu a ni a, Pathian hmelma kan nih tlat chuan thlarau a puitling thei lo a, i thlarau in kan nih tur ang Pathian in min kohna leh min dahna zawnah kan thleng thei lo a nih chu. Khatah khanin hei Paula pawh khan Galatia ah khanin kha you know flesh leh spirit a sawi ta flesh spirit a up chuan flesh a down a automatic in maw mahse kan flesh kha a rawn up chuanin automatic in spirit kha down mai ta a kan tisa kha khawvel thil a duh kan feet a kan tih zel kha chuanin i kan thlarau hi to thang thei mai automatic in hei thlarau hi tih down chawp a ngai lo maw Khawvelah hian khawvel flesh thil kan buaipui a, khawvel thil kan ngainat a, kan tisa hi a duh zawng kan pek zel a, khawvel thil kan pek kan pek hi chuanin nachina i ka rawn kori Johana ka rawn sawi bawk khan mit chakna te a duh zawng te kan enpui zel a maw kan ngaihthlak tir zel ang chi te ti lo tur chu ka ti miah lo kan ti tur chu a ni maw i kan enjoy tur chu a ni maw kan ngaithla tur a ni kan en tur chu a ni mahse i Pathian hei kan thlarau mamawh zawk dah pawimawh hmasa tawh lo a inkalsan tawh a Kan tisa zawk kha khawvel kan lo ngainat tir a, a duh zawng kan pek ngawr ngawr chuanin kan hriat loh karah automatic in spirit hi lo down a, thlarau hi a lo hniam daih mai a ni maw? Hei Pathian a sawi thin, tisa chu control a ngai a, zunthlum ang deuh a tih kha maw thlarau erawh chu chawm ngai a ni tawh kha a ni. I thlarau kha chawm reng, kan chawm reng tho, nitin quiet time kan maintain tha pawh ni mai thei mahse khawvel kha ngainatna kan kal tlat a, i kan taksa kan tisa kha a chak zawng, a en duh zawng te, ngaihthlak duh zawng te leh a tih chak zawng te kan feed char char kha chuanin kan thlarau heta kan chho tura hi hei chho tho si hian a chho chak tura a veng ka ti mai a a veng pawh ni lo a lo block maw a lo pawt muang a lo dal a aw ti khanin hei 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 taka hi chin a kan sawi ang khanin thalai te pawh tunlaiah hei thil kan intih hmuh nasa thil intih hmuhna world a ni tawh ta media chak tawh ta a hei thil engkim heta khawvel leh lampanga mi thil pawh i second hnih khat danah kan lo hmu ve thei tawh ta kan follow a kan uar ve thei zel tawh a ni maw fashion a ni emaw lam dan style thar a rawn chhuak a ni emaw maw enge tunlaia TikTok ah te reel Instagram reels ah te pawh lam dan thar a rawn chhuak pawh ni se hetah America chhuah rualin tilai kan lo lam ve nghal thei maw kan intih hmuh chak tawh hetah hian thalai te pawh hianin kan en duh zawng i kan ngaihthlak duh zawng kan in control a kan in hei block thiam loh chuanin ka hriat loh karah hianin bondage ah min hruai lut a maw i kan thlarau chhang tur leh tura spiritual breakthrough kan va nei tur tak tak hi kawng tam takin min block thei tih kan hriat loh hi ka hlau a ni chu maw i sawi tawh khan zaithiam ngaihsan zawng te pawh kan nei ang maw hei tun K-pop fan ni emaw tu pawh ni rawh chaka ka mahse kan va idolize lutuk na hianin i e sual tan kawngka kan hawng kan nunah hianin chu chiah maw i va idolize a va a chit lutuk khanin i Pathian kan dah hmasak na te an lo dal thei maw i point time duh laiin an zai lo chhuak ta se en kan duh angem ti khawp khan hei mi tam tak chu kan ni ang maw thala an ngaihsang zawng ten hla thar release dawn ta se an point time hunah khanin ka ngaithla phawt ang point time ka nei mai ang hi a tam zawkin an ti ka ring ani chu maw an ti tak a hei chu ka chan mai ang Pathian tan ka point time phawt ang kina ka en ve leh mai ang tih ai chuanin an va ngaihsan na khan a tur tawh avang khanin i an quiet time hun hi an sawn hlat ka ring a nih chu maw keimah hi ka ti lo thil sawi theih chuang loh chu chu keimahni ah hianin kan in hei sawi kan china Romi rawn sawi kha Rom bung 12 kai khawvel dan engin mm. su ti te kanin khawvel anga kan in herrem kan enge khawvel ti anga pia kan ti ve zel hi chuanin i chu chu thlarau nuni puitling tak tak thei lo a thang muanga i and then Daniela ka duhna deuh chu a inserh hrang nun kha ka ngaisa ka duh a nih chu maw Daniela kha a inserh hrang em em tuna keini te pawh ringtu te pawh a bikin thalai te chu i Kan inserh hrang tur kan ni Pathian tan maw? Kan thianten chu chu lo en in lo ti ve mahse maw? Tah chuan lo kal mahse kei chu Pathian tan ka inserh hrang tur a ni maw? Thlarau lam thil ka buaipui eng a, i tisa thil ni lo in maw? I vana thil awm te zawk buaipui in i chu chu kei chuan in ka tih tur a ni ti a, Pathian tana in kan inserh hrang tak tak am a, kan in consecrate ngam a nih chuan in i Pathian hian in hei kan thlarau hi full potential in min hmang ang a, i ai nasa leh zual hian hei Mizoram thalai te pawh hi hei ai nasa hianin ke kan pen chhuak ang ka ring. Hei thalai te pawh tuna revival a thleng mek ta, Mizoram hmun hrang hrangah thalai te an harh a, i sawi ang khanin nula tlangval te pawh tlangval te pawh an tap zawih zawih Pathian hmaah an englo ta, a lawmawm em em ta. Hengah te hianin i hemi chungchang mahse hemi hianin a a chan chu khawvel chu tleh reng a ni a, a rawn kal reng dawn khawvel thil chu hetah khanin hemi in control na hi kan inzirtir leh si loh chuanin rei lo te ah hian a tir a rawn tha deuh pawh hi hei khawvel ngainatna hianin a pawlh dal leh anga a pawlh hei a pawt thu daih ang tih ka hlauhpui tawp a ni chu kei chuan hei kan sawi tam a ngai khawp mai he thil hi maw pawimawh ka ti tawp topic rawn thlan pawh khan yes ka rawn tih chhan ka topic pawimawh ka ti tawp maw hei hi tha ka ti Chu chu lawm, hemi tuna kan topic hi thalai ten a tam zawkin an ngaihthlak a ngai hi ka tia keimah pawh keini pawh a chhan chu engatinge thalai ten a tam zawkin an ngaihthlak a ngai kan tia chhan kan chu keini pawh thalai kan nia khatiang ang temptation kan ti dawn nge va lang thei ni si lo amaherawh chu keimahnia kan rah chhuahna tur dal tur thei ang chi khawvel thil tam tak va idolize theih thil hi a tam a ni. Chuvang chuan hei I nachina ka lo sawi lan zuai Petera hi a fing ka tihna chu malsawmna buaipui loh khan a duh che lang chuan hei sangha man mi an nia chutah zan khua lo hlawh cham khawp phei chuan zingkara lawng pahnih khat tan han man chuan Lalpa ka va han lawm tak enge kan kan hral anga chuanin sawma panga ka rawn pe ang aw tih vel kha ai a idea lo reng reng Petera khan maw amah malsawmtu kha lawng khat tan pahnih malsawmna kha kalsan a malsawmtu Isua kha zui ta daih ta khatlai policy kha tunlai thalai te hian kan apply a kan ti ve ngai a chhan chu tam tak hi hei kan pian thar hnua Pathian mal min sawmna zawk hi va zui hi awl a ni chu va zui daih hi maw a malsawmna zawk va follow daih a malsawmtu ai chuan a malsawmna zawk va follow hi a awl tawp ta mahse khang reng reng kha Chu chu mahse Bible khan chiang takin a lo sawi ta. Chu chu Psalm 23 na entirnan tunah Pathianin mal min lo sawm ta. Rawngbawlna phone thar min lo pe a, laptop thar min lo pe a, pheikhawk thar te min lo pe ta. Mahse rawngbawlna khan a Isua ai khanin va in fashion vel tai la, iPhone tih vel kha va ti vak vak tai la, i hrethiam a tawpah kha chuanin ka ro daih mai thei ni. I hrethiam hei khatiang khan chu chu hei Psalm 23 na chang ruk khan chiang deuhin a sawi ta. Mathei lovin thatna leh ngil nei naiin ka dam chhung zawng hian mi zui zel anga a ti ta. Mathei lovin thatna leh ngil neih naiin ka dam chhung zawng hian hei Lal Isua Krista ringtu leh neitute hi chuan malsawmna te thatna te ngil neihna te hi kan zui miah lo. Lal Isua Krista kan zui a, heng hi chuan min zui a ni. Chu chu hei hetah pawhin a sawi chiang em em ka tia, Mathei lovin thatna leh ngil neihna in ka dam chhung zawng hian ka zui ang a ti lo a, mi zui zel ang a ti. Khatlai kha a hetlai te hi a ropuina rawn sawi piah lamah hian kan rilru tur zawk hi lo sawi ka duam lo. Hemi thatna ngil neihna malsawmna Pathian ina min vurna lampang zawk a hi zui lo a, hei hi chu min zui tu a hi chu zui lo a, mi eng nge niang Lal Isua Krista hi kan zui a pawimawh ka ti ni chu. Zeinah hian maw a chhan chu hemi lampang zawk a lo pen hi a awl dawn tih ka hriatna chu keiman ka experience vang a ni. I hrethiam em nang pawn i experience fo ang. A chhan chu hei thil mawi kan hria, thil tha kan hria, thil nalh kan hria, I hrethiam khatiang zawng thalai kan ni ta marawh chu khatiang lakah khan inven a ngai ni tih kha keimahni kan hriat avang hian kan thalai puite pawh kan lo share a ni. Keimahni tan pawh ni maw? Chuvang chuan mathei lovin thatna leh ngil neihna in ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a tih ang chiin thatna leh ngil neihna hi kan zui miah lo a, min zuitu tur zawk a ni maw? Chuvang chuan keini chuan Isua kan zui ang maw? Chuan thatna leh ngil neihna in min zui ang. That hetlai hi ropui ka ti chu maw? Mathei lovin nge nge in tihna ang a ni ta. Thatna leh ngil neihna in ka dam chhung zawng hian mi zui ang a ti ta. Engtik thleng ngawt maw min zui ang a tih kan ti chuan ka dam chhung a ti a ni. Amen. Hetlai hi a ropui ka ti ka dam chhung. Thlana ka zuk luh thlak hma kha chu min zui dawn ni chu. Tlai hi lo pui ka ti. Pathian thatna hi maw. Chuan chu chu Thawmhnih Korin bungriat changkua ti hian a ti leh ta. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu a reh theihna avanga in lo hausak theihna turin hausa mahsela nangmahni avang ngeiin a lo re thei tak kha in hre si a, a ti ta. Hei zeinah hian Lal Isua Krista ringtu leh neitute chu Lal Isua Krista avangin kan hlawhtling dawn a ni ngei ngeiin maw? Mahse zeinah hian ka thinlung chhungril bera ka ngaih pawimawh chu Kal rei hnuah hian Krista zui lo hian hlawhtlinna kan zui ang. Hemi khawvel ngei a kha khan na chinah khan kha kan lo chhiar Mathaia bung 13 chang 22 khan chiang takin a sawi ta. Khami khawvel lungkhamna leh hausak bumna lampang zawnga kan va tlan erawh kha chuan rah chhuah mang lo khan kan awm thei tlat. I hrethiam em? Amaherawhchu Isua zuitute chu nge ngein kan hlawhtling dawn, khawvelah pawh Lal Isua Krista vang kan hei kan hlawhchham hian Pathian a ropui miah lo. Hei kan Pathian zarah Krista vanga kan hlawhtling hian Pathian a ropui lutuk a ni. Amaherawhchu kan hlawhtlinna zawk hi kan lo dah pawimawh anga Krista lama rah chhuah mumal si lo hian kan lo awm palh ang tih hi hei ka thinlungah hian a lo lang nasa tawp ta maw. Chuan tihian a ti leh bawk ta, kha i Tunah khan kan lo chhiar zo chiah ta, kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu a retheihna avanga in lo hausak theihna tur chu kan a retheihna avanga in lo hausak theihna turin a ti ta. Krista avangin kan hausa dawn, Lal Isua Krista avangin maw? A chhan chu Lal Isua Krista kha kan rethei ai a lo rethei tawh a ni. Mahse, nachina ka sawi ang chiah khan ka ngaih pawimawh erawh chu Petera rilru ang kha kan put a ngai. Krista avangin kan hausa dawn kan tih rual hian hausak a rei hnuah hian hausa Krista zui lo a, hausakna khami malsawmna lawng chang lawng sangha pahnih khat tang zawka kha kan lo buaipui palh ang tih kha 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 Mathaia a sawi ang chiah khan rah chhuah mang lo khan a lo awm palh thei ta khami avang khan chu chu hetah thawnkhat Timothea bung ruk chang ruk atang hian han chhiar lawk ka duh a. Poland Paula hnena enge niang Poland Timothy hnena sawi a ni ta. Pathian ngaihsakna hi lungawina tel zawngin hlawkna nasa tak a ni reng a ni, a ti ta. Pathian ngaihsakna hi lungawina tel zawngin. Paula testimony hi a ropui ka tia, hausa awm dan ka thiam, retheia awm dan ka thiam, a ti ta maw tlai hi. Chu chu Tirhkoh Paula hian Pathian ngaihsakna hi lungawina tel zawngin hlawkna nasa tak a ni reng a ti ta. Hei lungawina nena Lal Isua Krista hnung kan zui loh chuan engemaw hlekah hian vui hi awl tawp a ni. Hrethiam. Mahse lungawi taka Lal Isua Krista hnung kan zui erawh chuan maw kan hei kan lo rethei emaw kan lo hausa emaw a enga pawh kha ni se kan buai lo. Hithim Lal Isua Krista avangin Thlarau Thianghlim a chhan chu Krista ah khan kan lungawi tlat. Amen. Maw Amen. kan neih pawn kan neih loh pawn kan hausak pawn hausak lo pawn khatiang khan hei Krista ah khan kan lungawi a ni. Chu chu tirhkoh pawl khan chiang takin a rawn sawi ta. Pathian ngaihsakna hi lungawina tel zawngin hlawkna nasa tak a ni reng a ni. Khawvelah hian engmah kan luhpui si lo a, engmah kan chhuahpui dawn hek lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tlai hi a ropui ka ti tirhkoh pawl a testimony a thinlung leh a rilru put hmang dik taka hi a ropui ka tia kan hausa emaw kan hausa lo emaw maw pawisa kan nei emaw pawisa kan nei lo emaw leiah hian kan ding a eng pawh lo ni se tirhkoh pawlan tirhkoh pawla rilru ang hi kan put a ngai ka ti khawvelah hian engmah kan luhpui si lo a engmah kan chhuahpui dawn hek lo a tia Maw? Hemi khawvel va lungkham teh chiam nang han chhut ila pawl a sawi hi dik ka ti. Engmah kan luhpui lo a, engmah kan chhuahpui dawn lo tih hi maw? Kan lungawipui ber tura hi Krista a ni tih hi Paula hian a rawn ti lang chhuak chiang ka ti a. Chu chu Hetah chang changriatna, Nimahsela ei tur leh silh tur neiin chungah chuan kan lungawi ang. Nimahsela ei tur leh silh tur neiin chungah chuan kan lungawi ang. Amah erawh chu hausak tumte chu thlemna te, thlemna ah te, thangah te, at thlak leh tih khaw loh theih duhna tam takah te an tlu lut thin. Chung duhna te chuan chhiatna leh boralna ah chuan mite a tipil thin. Tangka sum ngaina thisual tinreng bul a ni si a, Chu chu thenkhat ten an awt a, rinna chu an kal bo sen a, anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a, a ti a. Khata kha pawimawh ka tih deuh chu hei entir nan tunah pawh rawngbawlnaah chuan chi mamawh chi hrang hrang kan nei. Pawisa pawh rawngbawlna ah hian kan mamawh a ni. Mahse Tirhkoh Paula khan thawnkhat Timothea bungruk chang sawmah khan chiang takin a sawi a, Tangka hei pawisa pawh kan mamawh kan tih rual hian va ngainat kher kha Paula hian a va sawi a rawn sawi ta a ni. I hrethiam em? Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni. Khatlai kha zainah hian chu chu nia khawvel ngainat loh khawvel ngainat loh tih kan lo sawi hian Kan lo sawi ber chu hemi Lal Isua Krista ai hian Lal Isua Krista in a mal min sawmna hetiang lampang hi kan va ngaina kan va um daih ang tih hi hlauhawm ka ti a nih chu maw. Chu chu hei a hausak tum zawnga va um daih khan kan kal ang tih hi hlauhawm a nih chu. I hrethiam em? Amaherawhchu Krista hi enge niang hlawhtlinna a ni, dinchhuahna a ni. Khatlaiah kha maw? Chu chu tihian chang sawm pakhatna tiang ti leh ta, Nimahsela Tirhkoh Paul khan Timothy hnenah tihian a ti ta a ni, Nimahsela nang Pathian mi chung thilte chu tlansan la a ti. Chung thilte chu tlansan la, Pathian mi chung thilte chu tlansan la, felna te, Pathian ngaihsakna te, rinna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuhnuairawlna te um zel rawh a ti. Pathian mi chung thilte chu tlansan la, felna te, Pathian ngaihsakna te, hei chung thilte chu tlansan la, chuan um rawh a tih hi enge kan tih chuan fel Felna te, Pathian ngaihsakna te, rinna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuhnuairawlna te um zel rawh a ti ta. Hei zainah hian hemi chang ka lo chhiar ruala ka rilrua lo lang chu hei hi nia, Bible-in tlansan la a tih hi tunlai hian mi tam zawk chuan kan um em aw ka ti mai mai a ni. Bible-in tlansan la a tih zawk a hi maw? Mahse Um rawh a tih zawk a hi kan um lo em aw tih hi hei tunlai thalai tam tak hei ringtu thalai Pathian mi tha tak tak kohhran chhungah ngei pawh kan tam em em ta ministry chhungah ngei pawh ha kawng hrang hrang ah maw amaherawh chu ka lo sawi duh zawk tak erawh chu hetlaiin Pathian mi nang Pathian mi chung thil te chu tlansan la felna te a ti maw kan um tura a sawi chu felna te Pathian ngaihsakna te maw Pathian ngaihsakna te, rinna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuhnuairawlhna te um zel rawh a ti. Hei hi keimah pawh ka thinlung chhunga ka vawn reng leh ka register pakhat a ni ti teh ang. A chhan chu hemi hei changkanna lamah te hian kan intlansiak nasa lutuk a ringtute hi ti mai ang maw? Hemi thil neih intih neih that siakna ah te amaherawh chu heta Pathian thuina um tura a tih hi kan um lo leh chiah hian ka hre bawk sia. I hrethiam em? Khami Pathian ngaihsakna te rinna ah te kan hnufual leh em em a, Pathian ngaihsakna ah te kan hnufual leh em em a, hei khawvel changkanna ah hi chuanin kan sang tawp a ni. Fashion ah te pawh ti teh ang chuan khawvel thil va hei va hriatna lampangah pawh maw lo man zung zungna lampangah pawh kan sang tawp entir nan hei vawiin chu nang tawngtai ve tih aw han tia tawngtai hlei thei mang miah lo ah pawh hi i enge niang khawvel thil han sawipui chuanin changkanna leh youtube ah a flow thei lutuk i hrethiam lo hei khatlai ang chi ah kha mahse khatiang kha Hei khami kha sual a ni va tihna lampang ni miah lo khan amah erawh chu hemi Pathian thuina um tur a tih loh zawkah hian kan changkang chak a. Amah erawh chu Pathianin a um tura min tih zawk hemi Pathian ngaihsakna te, rinna te, hmangaihna te hi kan tlachham leh em em a ni chu. I hrethiam hei, hmangaihna kan tlachham tih ka hriat a lanna mai mai chu social media hian a lang ka tia. Hei social media kan tawngkamah te maw mi ina a tam zawk hi chu entir nan zuk zawt ta ila social media vela tawngkam mawi lo tak tak hei Pathian mite rawn vawm nana rawn hmang te pawh hi zuk private ta ila i Christian i ni em zuk ti ta ila Christian ka ni an ti vek ang. Hrethiam kha tlai kha amah erawh chu aw a inti vek dawn amah erawh chu enge hemi Pathian thuina um tur a tih zawk hi kan tlak chham leh lawi sia chu hemi Pathian hmangaihna te chuan dawh theihna te chuan thuhnuai rawlhna te kan tla chham leh em em a nih chu. Chu taka chu nia zainah hian ka rilru ka thinlunga ka vei ber leh ka rilrua lian ber chu khawvel changkanna lama kan fing chaka kan tlan chaka enge niang kan man chak ang ai hian Pathian lampangina a sawi hemi Pathian ngaihsakna rinna hmangaihna dawhtheihna thuhnuai rawlhna ah hian kan hnufual leh si a. Chuvang chuan hemi khawvel lampang ngaih natna atanga inserh hrana, inlak hrana, Hemi Pathian thuina ringtute um tura min ti lo um zel a hi maw. Khatlai kha zei kei chu enge niang ka vei thar ti mai ang thalai te tan maw. Tunlai thalai tam tak Pathian in min ti harh a lawm awm lutuk amaherawh chu a thenkhat hi chu style ah te kan kal ral em aw tih mai mai ang chi te khami changkan te hian min ei ral em aw tih mai chanchin tha tak tak zuk veina thlarau bo tak tak zuk veina Pathian tan tak taka tha emaw rawn ngaihna hei mahni khatiang ang chi a kha hei khami khawvel rilru deuh pu sia khatiang kha ti lo tur khan Tirhkoh Paula pawh hian Timothea kha a fuih nasa ka tia chu chu zainah hian ka vei lutuk ania maw khan mi chung han sawi ve teh ka nuam khawp mai. Tunlai thalai hi a dik khawp mai hei flow dan tur deuh bik nei te kan awm tawh tunlai hian maw hei i sawi deuh khanin hei worship te pawh kan worship a kan organ a nuam kan ti ta mahse i in check hi chuanin thenkhat te hi chu hei a Pathian an focus ai mah chuan hei a worship boruak zawk a hei va focus hi a awm theih tawh anih chu maw hei kei pawhin a ka ngaihtuah ta chu entirna nichin a sawi ang khan hei worship hi intimate phei chuan a nuam ta mahni in room ah kan worship a i thlarau thianghlim nen maw kan inpawl a one to one in kan inpawl phei chuan a intimate em em ta a nuam ta mahse a chang chuanin hei thalai khen thangai phei chu hei ka kut a hit loh chuan hetiang em tia tih loh chuan ang chia buai tawh maw Pathian zawk khan focus tawh loin hei anmahni own self tawh khan focus tawh ta hei ka ti thin hei in worship tura in rawn kal hianin eng a Pathian khi in focus a Pathian i rawn chawimawi rawn fak te in tum anga worship a boruak a nuam a zawk kha rawn tem in tum kha ka awm thei ni chu maw thil tha lo chu ni chuang lo mahse kan focus zawk kha a in shift daih ta hetah Pathian a focus zawk kha hetah a bul vel tawh a in focus tawh anih chu maw hei hi chu chu nia lalpa ka lo ka lo kal hianin hei i hma ka lo kun hianin hei nangmah ka rawn kal chhan che maw nangmah ka pawlna avanga boruak nuam te hei anointing te rawn thleng a kan nuam kan tih te kan feel te i kan taksa thlarau thilim hnathawh hriat theih khawp a a rawn thleng te chu a nuam mahse khami zawk kha ni loin nangmah zawk hi ka ti zawk khan hei Petera ang deuha Isua zawk han focus lo khanin a pen thei nih chu maw Chu chiah tunlai thalai an harh a an harh nasa em em a tunlai ah hei tak hi hruaitu tha an nei lo hi chuanin i kal mawp mawp a kal mawp mawp a nih tur a ni zo lo hi sual chu kawngka bawk reng a tia Genesis ah i sual in a rawn bei leh tur si a pawh reng tur si thlarau khi warfare a lut tawh laklawh si kha kha mahni puitlinna tur a lut pha si lo a i thiam tak tak si lo a hei nih tur a ni zo ta lo leh tlu leh mai tur ang hi an tam a ka ui a nih chu maw Petera ang hi tikhian Petera Petera hi chu tan chuan awm ila vanram ai hmu ta ila Petera hi ka zawn ngei ngei ka ring lal hei ka ti lalpa vanram ka kal hun hian ka vak nasa ngawt ang hmuh duh ka ngah lutuk ka ti hei Petera hi a in hmu ta ila Petera hian min hriat chuan maw min kuah chung chung tho ka ring Petera tluk ka lal Isua passionate a zirtirte zingah pawh Isua pawh kan ngainat bik zia kha maw a zirte zingah pawh a inlarna pawh Petera a ni ta hei a tir atang reng reng khan Petera kha i Pathian kha a duh lal Isua kha hei a ngaihdan hei a ngaihsan dan kha a na mai lo engtin ka sawi ang i ka vakat pawh ka nuih ti zet deuh pek chu hetah ani chu hetah lawng an awm ta tih leh Isua chu ral lehlam ah a awm daih ta Isua ni tih hriat khan a zirna chu an inkar kai mai lai Petera chu zuang thla leh hmiah maw hei a nghak zo tawh lo tikhawp khan Isua kha passionate hrethiam em a nghak zo tawh lo re re a zuang thla a hleuh kai a Isua pawh tikhanin midang zawng kha chu lawngin an rawn kal mai ta Tikhawp khan Isua kha a at chilh a nih chu maw. I Bible ah te pawh Isua bulah tunge awm zel chuan Petera a ni zel ta. Ka hei Petera anga Lal Isua lo passionate lo ngaihsan hei The Chosen ah te khan an thiam ka ti khawp a i lo en tawng a kha i scene pakhat ah phei chuan Samari hmeichhia an tawh zawh phei chuan kha Petera khan Isua kha an kuah nghal thuak kha hei an zuan deuh titih te kha an chang thiam ka ti. Ka tiang pawn a taka ti ngei ngei ka ring maw. Petera khan Isua kha a at chilh ngawih ngawih maw hei a ngai ngawih ngawih tih ka hriat a ni chu maw sawi khan lehkha thiam lo a ni a i mahse a hnuah te phei chuanin hei Pentecost hi thlarau thianghlim lo thlen pawn tawng chhuak hmasa ber leh pawisa taka tawng hmasa ber chu Petera a ni tawh tho Pentecost hnuah phei kha chuanin kha Petera Petera a ni zel tawh maw i tikawp khanin Lal Isua a ngainatna khanin Pathianin a thuam a a tira hei an an society ah pawh mi hniam ber sangha mantu te kha kha chu Pathian hi heta dah tawh mai ni chu maw tiang khanin Lal Isua zawk kan focus a i ama tan kan passion ta khawvel thil te pawh kan ti ve tho ang maw hla kan ngaithla anga kan leng anga khawvel thil tha te pawh i sawi khan kan nei tur chu ni maw kan nei ang mahse i kan focus a zawk ka Pathian a nih reng loh kha chuanin Lal Isua nih zawk erawh chuanin min ti buai lo anga min chim buai lo anga maw i hetin Pathian min hlan kai zel thalai te pawh min hlan kai zel ka ring maw Mizoram pawh a future a bright ang maw kan rah ang maw Lal Isuan. Nangni min thlang lo keman ka thlang che maw tam tak va rah tur leh in rah awm reng tur a ti. In rah awm reng tur a ti lai te pawimawh a maw hei kan va rah a nih pawhin kan rah ten awm reng em maw. Rah hlei thei lo hei hmanah prophet pakhat in min hauh nei ka hre reng thin a. Enge bung anga thingkung lian lutuk chawi luah rah teuh tura in chher chhuah cheu kan tum a. Nangni vei tawi te te a par lih leh in lo tum a min tia hei tiang deuh khanin full potential a Lal Isua focus a khawvel laka inserh hrang a khawvel laka indah hran chuanin bung anga rah teuh kan rah awm reng a maw tam tak va rah tur kha kan ni nih chu khami nih loh kha chuanin i sawrbawk lil lelin kan rah anga kan rah ve pawn tawi tein kan rah anga kan par ve lih lei anga rah va chhuah tho tur hian ding tu nun hei full potential tur hianin kan chhuak lo tur a nih chu Tiang deuh khan maw Psalm 23 te hi rawn sawi ta keimah te hianin darkar khat a tawp thin em kha live hi Ai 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 a sei tawh a sei tawh a that loh chu kan sawi leh lawk anga ti lai hi hei keimah testimony chiang ka ti tawp ta ni chin ei sawi kha thatna leh ngil neih hei mat thei lo in maw dam chhung min zui tih te hi lali aram leh felna zawn ni chinah kan lo sawi ta tirah pawh aram leh felna zawn chungchang hei ka testimony hi ta hian in share ka duh a pakhat hei Pathian zara Pathian zirna amal min sawm nasa em em ta i min sawm nasa em em ta zirna kawnga a bik takin mal min sawm ta hei a hma khanin hei entinan class 10 ah te khanin 0.4% vekan top 10 ka lang lo hei ka ui khawp mai a chuanin college ei college kan join zawm khanin Ei Lalpa, pakhatna min nih tiraw ka ti Pathian hi ka dil thin chu pakhatna nih hi maw. Mahse keimah khanin ka focus zawk chu pakhatna ni ila mi ten thiam te min ti se, min ngaisang se maw. Lehkha thiam va nih kha ka duh a nih chu. Hei for my own gain keimah zawk ka in focus daih tah khanin. Mahse pakhatna ka ni ngai chuang lo college ah khanin hei pathumna pathumna ka rawn nia tlem a tlem te pakhatna ka kan phal lo a. Teuh deuh deuh hian ka awm thin a nih chu maw. Teuh deuh deuh hian ka awm thin ta chuan A heta master MSc ka zawm khanin first semester ah khanin master te ni tawh bawk a theih pa tawpin kan chang anga maw thi leh thau pawlin i chuah chuanin hei ka rawngbawlna a hma khan BSc te khan hei zai rawngbawlin ka chhuak a mahni personal ministry hmun dangah ka kal a preaching deliverance in ka kal nasa ta tun master ah chuanin heng hi ka cut ka cut off anga maw i hei ka cut off anga zirna ka insawr bik den ka ti ni chu first semester ah khanin hei chuan hei pakhat na nih kha kan tum ta top mai chu university chuan elo ka last chance ani tawh a class 10 ah ka pakhat na tawh lo a college ah ka pakhat na tawh a class 12 ah ka pakhat na lo class tuna university chu ka pakhat na ni nge nge na tawh tun hemi kan nih lah chuan ka dam chungin engmah pakhat na nih theihna tur ka nei tawh lo ka ti vang khan hei kan tang ani chu first semester result an chhuak chiah mai chu ka thiam viau ti tha viau maw kan tih kha a kan ti chhe khawp a maw a hma a college ah te kha chuan 80 90% ka kai thin ania 60 something vel che kan kai mai chu hei rin na top a maw ka zir nasa ania mai ta chuanin i thlarau thil min convict ta ni chu maw a na khawp mai ei min an convict ta ta khanin i Mathaya maw bung ru chang 33 kha ram leh felna chu zawng hmasa le chuan engkim Hallelujah ti kha ka bin ron pe ta kha ka ka focus sual zawk kha ka pel tawh tih kha min hriat chhuah tir tan chu thlarau thianghlim kha ani hei lal Isua zawk ka um ila rawn thleng mai tur kha a Isua zawk um khan pakhat zawk ka lo um char char a hei tam zawk kha ka lo thlah thlam ani chu chuan ka in hriat chhuak ta second semester atang khan in hei ka rawngbawlna kan ti chho leh a maw Pathian Pathian zawk ka hmasa kan dah ta ram leh fel kan zawng hmasa ta lehkha chu ka zir tho a hei second semester te ke chu ka la hre reng a MZU ah thian te harh thar hlim lai flow vung lai ani a exam lai pawn kan riak khawm a kan quarter ah khitah kan riak khawm a hei lehkha zir te chu khawi lamah maw worship a tawngtai kha lang ani tawp maw ka ti hun lai khanin kan zir lai chu kan ngaihsak lo re re ti khawp kha ni ta mahse second semester result tan chuak a pakhatna kan ni nghal second semester ah khan chuan hei Amen chuan tikhanin ka hmu chhuak chho ta chuan third semester a nia final semester ah te pawh khanin tikhan ka rawngbawlna Pathian rawngbawlna min pe zel ta kha ka kan dah pawimawh hmasa zel a i lehkha zir ka duh pawn tawngtai dun awm chuan ka ka ngai pawimawh maw i lehkha zir a awm a mi mi rawn koh chuanin ka kal ka ngai pawimawh tawh zawk kha tikhanin ka lehkha zir ka number 2 kan dah tawh ta Pathian zawk kan dah tak ah kha chuanin hei ka va struggle vak lo ka va zir chiam lo hei ka roommate hian a hre chiang a i master tikhan master ah result a rawn chhuak ta Pathianin Pathian vang chiah leuhin hei Chu second semester ah khan ka sawi hmai a, umm Lalpa ka tihsual ka hre tawh tunah chuanin pakhatna ni ka dil dawn che ka dil leh tho che mahse keima tan ni tawh lovin i nangma tan maw nangma ropui nan i nangma nangmah nei hmasatu nangma nangma e nuna nangmah dah hmasatu te nunin malsawmna na um zawk thin a ni i pek belh chhah thin i ka nun atangin proof rawh chuvang chuanin keima tan ni lovin i nangma ropui na tur zawkin i. Pakhatna gold medalist min nih tir rawh tiin Pathian ka dil ta a nih chu. Tikhan ka dil ta char char ta. Keimah kha ka in focus tawh lo, Pathian zawk kha ka focus tawh ta a nih chu aw. Ama tan zawk khan ka dil ta tikhanin. Tichuanin MSc kan zo ta, i Pathian khan tikhan gold medalist kan ni chho ta university ah. Hei hostel a kawmpui te pawhin an hria, a zir vak hi kan hre bawk si lo an ti maw, ka zir chiam chuang lo keimah pawh khanin ka roommate te phei chuanin a aw a mak vak a ila hei lehkha i zir emaw tih nen khi ta ilo han zai a room ah i awm maw tih la saw ta in lo tawngtai a maw hei ti khawp khan ka chhuak nasa a nih chu maw i hetah MZT i awm maw tih la hetah enge khatla ilo han zai a hetah in lo tawngtai a tah chuan in lo kal a hetah ramhuai ilo hnawt chhuak a hei ka roommate khan in pawh khan a ti nih chu maw ka va zir chiam chuang lo maw zir chu ka zir tho hei a lo thlawhna pakhatna ni ka ni chuang lo, ka zir tho a, lehkha te pawh ka zir tho, taima tak chuan ka zir tho, mahse Pathian zawk ka dah hmasakna ah khanin i a ram leh a felna ka zawn hmasakna khan Pathian khan a lo ui re re lo kha nun kha ka dilna kha. Tin, ka tawngtaina ka dilna ang ngei khanin Pathian min rawn chhansakna ka lawm tak ber chu i ka result a chhuah a hei Facebook ah te an post a, WhatsApp group ah te an post zarh ta pakhatna ka nih kha. Hei lunglei mi kan lunglei chu kan in support tha tiang ah te an mi inchawimawi te ka thiam em em ta. I ka enge Facebook comment ah te mi in an sawi tak zet kha ka tawngtai na ang ngei khanin keimah ni lo khan Pathian hming ka ri ta zel a nih chu maw hei Pathian in hei Pathian keimah nun chu ni leh ni lo chu ka hre lo taka chu hei Pathian ropui nan ni se Pathian a bel em a Pathian mal a sawm a nih hi maw i Pathian a dah hmasa Pathian mal Pathian zawk khan sawi ta zel a nih chu mi khanin Pathian zawk kha ropui ta zel a nih chu ka ka sawi ang ngei ka dil ang ngei khanin keimah ni lo khan Pathian zawk kha ropui ta zel ta A vai khat phei chu ka room ah hian ka ṭhing ṭhi ka ṭawng ta hi a lalpa ka lawmpui che ka ti hei pakhat na ka ni Pathian ka han lawmpui daih maw lalpa ka lawmpui lutuk che ka han ti ni chu chan chu ka sawi khan Pathian kha ropui lutuk keimah zawk kha ka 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 lang tawh lo re re min an sawi a piang kan Pathian an fak a Pathian an chawimawi ta zel a ni chu maw Ka ka hei khawvel thila ka khawvel thila fame keimahna ka va um a maw i pakhatna nih avanga thiam thei dihna te mi ngaihsan te ka va um khan ka chang re re lo maw rei lo te chu ka va sign ve zuai a mahse a daih rei lo maw a rei leh daih mahse a ram leh a felna ka zawn hmasak tawh a Pathian ka va dah hmasak tawh a Peter anga Isua ka va focus tawh kha chuanin hei ka duh emaw ka duh lo emaw maw i ka va bei chiam lam kha a va ni vak lo thi leh thau pawh la maw zan khua ka va zir ti kha ni lo Pathian chuan ka tan tun chu a lo dah reng tho mai Amen tikhan hei i ka sawi zen zen lo ania Pathian ropui nan zain chu kan share a kha ka tul a ni ka ring a kha kha min nunna kha hei kan zavai tan a ni maw keimahni kan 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 sumdawnna ah hlawhtling kan duh em maw i kan sumdawnna te hi lo hlawhtling se hlawk ila kan duh em maw kha kha kan sumdawnna ngawr ngawr kha kan um chuan kan hlawhtling dawn chuang lo maw Setana leh enge khawvela hei entirna hei Adamic blessings kan tih kan thawh rah avanga malsawmna i dawn chu awm mai thei mahse kha khan hlimna pe lo ang che peace i nei lo ang maw tuna lo thlir tute pawh ka sawi duh chu hei malsawmna chi thumin kan then thin ta Adamic blessings kan tia Pathianin Adama hnenah khan ka in thawh rah in seng ang a tih ang khan kan taimak avanga rah kan seng hi chu awm maw i Satanic blessings kan tih leh i Setana atanga malsawmna kan dawn mi tam tak pawn an nun te an hral a, an thlarau te an hral a, Setana mal a sawm te an awm. Maw? Isua ngei pawh kha kha hei khawvel thil a thlemna pawh khawvel te pek a tiam ang khanin a thiam deuh khanin. Chuan Abrahamic blessings kan tih leh Abrahama khanin eng vak a ti lo mahse Pathiana a felna avangin Pathiana dah hmasakna avangin Pathian mal tam taka sawmna nun kha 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 awm ta. Adamic blessings avang chuan malsawmna nei lo dawng mai thei maw? Sumdawnna a ni maw? Zirna te pawh i hlawhtling mai thei mahse PC nei lo anga tin a daih rei lo bawk anga hlimna i nei lo ang. Mahse i Pathian i dah hmasa kha i sumdawnna pawh kha hei Pathian i lo ai chuan chan ngam khawpa i awm chuanin i Pathian khan a pek bel chhah cheng a, a vur cheng a maw? Tin i neih chin chinah i lungaw awi anga peace i nei ang. Chu tluk hei chin a kan sawi khan peace hi ni kan zawn maw? Engvangin nge hna kan thawh, engvangin lehkha kan zir kan tih chuan sum leh pai neih kan duh. Eng chu chu engvang nge engvang nge sum leh pai chu kan duh kan tih chuan sum kan neih chuan kan ngaih a tha maw kan thla a muang lo dam lo pawh nila inenkawl tur ka nei rilṭam pawh nila ei tur lei tur ka nei hrethiam em kha kha chu a bul berah chuan peace tho kha ni kha nun kha ni maw chu chu i Lal Isua kan nei kan dah hmasak kha chuanin khawvel thil te kan ni lo a Lal Isua kan dah hmasak zawk kha chuanin peace kha kan lo nei mai ka lo in hre ngai miah lo a he thil hi i ni kum hmasa atang khan kan inchik neuh neuh hianin ka nun lo peaceful tawh zeuh zel a Isua ka dah hmasak atanga ka nun peaceful tawh zel ka ngaihtuah chhuak a nih chu maw a hmain ka lo ngaihtuah ngai lo rel e ka awm ve mawp mawp mahse khatah khan ka ngaihtuah chhuak ta a ka dam lo anih pawn pawisa ka nei lo pawn Lalpa min enkawl dawn a ni tih ka hriatna te maw ei tur ka nei lo pawn Pathian avang chuan ka hlim tho a ni sum tam tak ka nei pawn chu. Kha Poland maw re thei dan ka thiam a hosam dan ka thiam a tiang kha ni pawisa ka kuta tlak pawn maw i awm dan ka thiam ka thiam em thil tha kan lo nei ve pawn awm dan kan thiam kha kha na kha a a sawi dawn chuan sawi tawp thei lo maw dak zan khua pawn kan sawi thei kha ka ka thiam em a ka sawi teuh sawi ve sawi zawm ve leh phawt rawh a ropui khawp mai khat lai oh Ka rilru a rawn lang nasa khatlai vel. Pathian hian hlawhtlin a phal, dinchhuah a phal, hausak a phal. Amaherawhchu chu amah hi dah pawimawh hmasa turin min duh a nih chu. Hemi hlawhtling tur dinhmuna han ding tur hian keimahni hi lo lo mold, lo shape, lo chher, lo zirtir hmasa hi kan ngai nasa ve lutuk hi Ti mai ang ringtu kan nih tawh hnuah tho hian maw? Chu chu hei rawngbawltu pakhatin a sawi ka duh deuh chu kha Joseph-a Potiphar-a nupuina a thlem a. Kha kha te kha hlawhtling lutuk a ni ta. I enge niang mahse rawngbawltu pawhin a rawn sawi dan ka duh deuh chu a tawpah chuan lal inah a awm tawh a ni Joseph-a pawh kha maw? Mahse lal ina awm tur khan khuar khrum te pal tlang a lal ina awm tur khan sal te nia lal ina awm tur khan zela te tang a lal ina awm tur khan dawt ten an mawh pua khat a kha rawngbawl tu pakhat in a rawn sawi ka duh deuh chu hei zel chhunga train i nih loh chuan lal inah hian i chhe tho ang a ti a ni khat a kha a ropui e nangmah Khami i rawn share i rawn sawi atanga ka rilru a lo lang a nia maw. Chu chu hei Pathian hian chu chu nia tunlai thalai tam tak pawh kan um sual ang tih hi hei um sual ang tih a hlauhawmna chhan chu a theih vang a ni. Keimahni pawh kan nih ve lek lek vang a ni ta kan lo share na chhan chu. Khatai kha hei Pathian hian hausak a phal hlawhtlin a phal dinchhuah a phal amaherawh chu amah ni loin hausakna leh hlawhtlinna leh khami lampang zawkah kha kan va um chuan khami kha a tawpah ṭahna te, lungngaihna te, hlauhna te, peace lohna te bak kha a lo awm lo. Mahse, amah kan um a, amah kan dah pawimawh hmasak ber reng erawh chuan amah Pathian zawk hian min chawisan a, min chawimawi a, khatiang hi Pathian hian a thiam lutuk a maw? Chu chu a ropui na chin a i sawi i rawn share a, nice ka tih deuh pahnih. I chu pakhat zawk chu lehkha zir reng a maw kan tia ramhuai lo va hnawt chhuak daih a tih te maw chuan enge mahse hlawhtlinna inchanga lalpa ka lawm tih ai chuan lalpa ka lawmpui che han tih daih te kha a style kha dang ka ti hei ka vawi khat hriat nan nia chuan Pathian ka lawmpui deuh ka ni ropui lutuk ka maw keimah kha ka lang tawh lo re re maw kei chu ka ti chu chu ete Nizana ka tawngtaina ka lo hre chhuak alawm. Hei ka ka tunah hian ka thianpa hi ka bulah a awm a, ka tawngtaina kha a hria ngem aw ka hre lo a. Lalpa i thawmhnaw nalh tak tak min pek te hian nangmah i ropui min lo pek belh zel teh hei i hrethiam hei a fate kan mawi hian Lalpa hi lo ropui daih. A fate kan mawi hian maw. Amah ka hei kan nu leh kan pa te pawh hi ti mai ang an fate kan hlawhtlin a hetah sang taka kan awm chuan tute nge chawimawi a awm kan tih chuan hei kan nu leh kan pa te kha mite hian an lo fak daih nih chu. Hei khatiang deuh chiah khan hei a fate kan mawi a a fate kan lo hlawhtlin hian kan pa Pathian hi chawimawiin a awm daih. Khatlai kha ropui ka ti. Chu chu mahse hei ti hian thawn khat Timothea bungruk chang 17 leh 19 hian ti hian a ti ta kan invenna tur lai te ah lo sawi luk ka duh chu maw. A chhan chu Paula hian a chah uluk em a thil awm thei a nih ka ring a maw. Hetah thawn khat Timothea bungruk chang 17 atanga 19 hemi khawvela hausa te hi chapo lo tur leh khawvela hausa te hi chu Krista avangin kan hausa dawn mahse kan hausak hunah chapo lo turin min lo zirtir lawk a ni. I hriat thiam em? A chhan chu hausak kha chuan rethei ai chuan hausak khan chapo hi lo awl a ni maithei. I hriat thiam em? Chu chu hemi khawvela hausa te hi chapo lo tur leh sum rin sum rinawm lovah hian beiseina nghat lo a, thil zawng zawng lawmna tur lawmna tura tam takin petu Pathian chungah nghat zawk turin zilh rawh. Chu An hausakna khan an foundation Isua vangin kan hausa dawn, mahse Isua vangin kan hlawhtling dawn, mahse kan hausakna kan hlawhtlinna khan kan foundation hi dah lo turin a zirtir a nih chu. Isua Krista vangin pawisa te pawh kan la ngah ang, mahse hetia tih sum rinawm lovah hian an beiseina nghat lo turin. I hrethiam em? Hei tunah hian entir nan eng ang pawn pawisa hi ngah ila i. Ram leh ram an indo hunah chuanin i ka pawisa ngah avang khan a indo lo phah dawn lo. I hrethiam em? Nuclear bomb te hi a rawn thlak ta sela ka pawisa ngah hi awmzia a awm dawn lo i hrethiam em? Khat ai te kha. Mahse chu tak chu hemi khawvela hausa te hi maw kan hlawhtlin huna kan lo fimkhur lawkna tur kha Pathian tu hian min hrilh a min zirtir a ni. Chu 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 tak chu nia min train hmasa thin Pathian hian maw tirhkoh pawla nun hi nachina kan sawi kan sawi a ropui ka ti hausa leh rethei a awm dan ka thiam tih lai a kha maw chu chu nia nangmah nachina i rawn share pawh kha dik a chu pawisa ka kuta dah pawn ka hmang thiam ka kuta awm loh pawn ka thiam maw kha mi tam takin an neih thu an sawi sup sup a mahse bank account ah digit thum lek a awm pawn mahse kei kha chu ka peace Chuan mahse ka kutah pawisa a tah pawn ka hmang thiam tih ang chi khatlai nuna kha Pathian hian min pek a tum a hi ni chiang. Hrethiam em? Chu chu hemi khawvela hausa te hi chapo lo tur leh sim rinawm lovin an beiseina nghat lova thil zawng zawng lawmna tura tam taka min petu Pathian chungah chuan nghat zawk turin zilh rawh a tih hi New International Version hi zainah hian sap tawng thiam lo hle mai la tlai hian fiah ka tia lo share lawk ka duh a maw ti hian a ti a ni. Pathian thu chuan teach those who are rich in this world not to be proud and not to trust in their money which is so unreliable a ti. Chuan heti hian ti ta their trust should be in God their trust should be in God hei an pawisa leh an hosakna ah khan enge niang engmah ni lo ah khan hei an an enge niang an trust kha dah lo turin tirhkoh Paulan Timothy hnenah a fuih ta. Chuan hetlaia Pathian thuina hetia English a rawn leh chhuah dan hi nalh ka ti lutuk a maw. Their trust should be in God who richly gives us all we need for our enjoyment a ti. Hei for our enjoyment a ti chu hei Pathian hian a malsawmna hi enjoy turin min duh, enjoy turin min rawn pe. Chutah who richly a ti, gives us a tia pakhatah chuan new new international version ah chuan who richly provide a ti bawk ta maw. Who richly provide us all we need for our enjoyment, all we need for our enjoyment. Pathian hian ama hnen atanga thil kan hmuh reng reng hi chu lo enjoy tur hian Pathian hian min duh. I hrethiam em? Mahse amah innghat turin min zirtir a ni. Khatlai a kha maw? A ropui ka ti Pathian hian eh life hi enjoy tur hian min lo van duh chiang tak tih te hi tlai verse he tlai chang ah hian a chiang ka ti a maw? Chuan chang sawm pariatna thil tha ti turin thil tha ti ngah turin thil phala a thawhlawm peih turin a ti. Chu kan hausak chhan pawh chu enge kan tih chuan Pathian Lalram tan a ni pe chhuak turin maw hei kha kan hausakna hmanga vanah te ro khawl khawmna turin a ti. Thil tha ti turin thil tha tih ngah turin thil phala thawhlawm peih turin nunna nunna tak tak chu an vawn theih nan hun lo la thleng tur atan chuan lungphum tha tak an tana khawl khawm turin fuih rawh a ti. Chu Pathian hian thil reng reng hi kan enjoy tura min supply min rawn pek vek who richly a la ti zui min rawn pek vek hei rich tak tam taka amahna min rawn provide kan lo enjoy turin maw chu chu enge niang lo lo chapo nan ni lo lo intih theih nan ni lo a vana hei nunna nunna tak tak chu an vawn theih nan hun lo la thleng tur atan chuan lungphum tha tak an tana khawl khawm turin fuih rawh khami kan hausakna hmang khan lungphum tha tak kan lo khawl khawm thei nunna nunna tak tak atan hian maw hei kei chu Pathian plan hi a fuh hi ka tia a dik chiah lo a chhan chu life hi leiah pawh enjoy turin min duh chuan vanah pawh enjoy turin min duh Lal Isua hian a sawi chiang lutuk a maw chuvang chuan eh Lal Isua Krista zara nun hi chu kan chen dawn hi ni tawp mai tih lai kha maw han han sawi ve lawk teh a tawp ka inbuatsaih reng zo tep I sawi deuh khanin Pathian plan fuh a chang hi chuan maw Lalpa i van cute tak i van che cute deuh ka ti thin ni cha chang chuan ma elo ei Pathian plan kan lo hrethiam lo a rawn inher let chiah te hi a chang chuan a hrethiam lo kan a ti chuan kan an bo viau mahse hnuah revelation a rawn thleng a kan hrethiam chu ei Lalpa i van che cute tak aw nang hi chu kan han tia maw Pathian plan hi chu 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 lo hei nichinai sawi kha pawimawh deuh chu hei min chher i tih kha a dik ka tia maw hei Josepha from prison to palace a thlen chhohna nun thei lal Davida te kha ka ti ta a ka ngaihtuah thei mi tam tak chuan Pathian in hriak min thi a min tia Pathian min pawl a mi hriak min thi a hei nun hi nuam turah ten eng leh enge. Tluang nghal tura ten beisei ta mahse Lal Davida khan chiang ka tia hriak thiin a awm a Lal thutthleng a thu nghal miah lo maw he hriak a thih leh Lal thutthleng a thut inkara ete a a khawngaih thlak zia kha ti mai ang maw a biru a chang leh a tlan chhia a maw ti khawp khan Lal Davida kha a buai a ni Pathian in heta Lal thutthleng a thut hun atana a training chhung leh a mold a siam hun chhung rei zia kha maw hei keimah pawh hian chiang ka tih thin chu Hei Pathianin kei hi hei a sir ang chi hmu chi a min hruai ka ni thin avang hianin thil hi ka hmu thin a chang chuan hei vision min pek te hianin a chang chuan hei min hmuh tir a thil hrang hrang te a awmzia ka hrethiam lo thin a chang chuanin maw a hrilhfiahna te kan zawh ka zawt a ka zawt thin ta thlarau thilin te ka zawt thin ta i mahse hei ka hriat zui tawh hriat zui tawh loh ti mai ila i hei revelation kan dawn chu hriat loh theih lo ta ti mai a theihnghilh theih lo mahse ka ngaihven zui tawh lo hnu entir nan thla thum hnuah te chuan chu kum khat hnuah te min hrilhfiah chauh thin a nih chu chu he a chuan chuanin che maksak hi kan ti thin kawpa hma te pawn ni kum ni kuma Pathian vision min hmuh tir hi ni elo kumina kum tira bathroom ah hei tep ka herh haw ka lu ka su ka laklawh deuh a pawsi laklawh deuh ka lai min hrilhfiah anih chu maw tiang deuh khan hei in in rin loh tawh hnuah hian min hrilhfiah ta a hnuah ka hriat chhuah tak chu a vision te leh revelation bible chang min pek hi ka zawh hlim kha min hrilhfiah nghal se chuanin i ka chapo pui viau mai thei keimah hianin Pathianin khang a revelation ka dawn tur te min hrilhfiah tu tur te ka hei ka hriat fiah theih na nen min lo ka hriat ka mi ka hemi vision ka hmuh leh heta a hrilhfiahna ka dawn inkar mumang te pawh kan nei a hrilhfiahna kan dawn inkar hemi karah hianin Pathian hianin min lo buatsaih char char a hetah finally a revelation dawng tlak tawh a min ngaihtuah vel e min lo hrilhfiah thin chauh a ni chu keimah kha kha hei a ropui ka ti tawp ta tunlaiah chuanin hei a pawi ka tih tak ber chu entir nan kan tawngtai a kan tawngtai leh na min awm be revelation thar min pek te hian tawngtai tawp hmak thalai rilru tam takah chuan kan status nghal thei ang maw kan share nghal thei ang ka thiam em ka post nghal dawn ka tiang kan thiam em hei tawngtai lai pawh tawngtai lai pawh khanin tawngtai tawh hmak tawh don rual rual khanin post nghal duh maw share chhuah nghal duh kha a tha lo chu ni lo mahse Keimah chuan ka ngaih pawimawh takah chuan Pathian thu te ka dawng ta, Pathian aw te kan hre ta, Bible hmang ten min pawl ti hianin hei enge ka nun a ei ral dawn maw? I keimah min ei ral a, keimah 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 kha min ei thih phawt lo se midang tan sawi vak vak mai ila hei midang tan hlawk tur nen hlawk thei lo tih ka chian tho vang khan keimah nun min ei ral tir phawt a hei don zawh vela share nghal vak vak kha chu a share nghal tur chu awm teh meuh mai maw mahse ana zawng a tunlai thalai ka sawi khan a bik takin hei an rawn fire em em a tunlai thalai ho an rawn englo em em ta an ei an mahni nun pawh ei ral hman angem aw tih khawpah hian an rawn share hi chu ka ui thin a nih chu maw kha ka Pathian in a han han in mold tir se kha Bible chang ka han in chher tir se ti khanin chu khi ta awm tur ang kha maw hei khan te kha a chuanin na chen hei sawi bawk khan hei ringtu te chu kan hausa ang Pathian avangin kan nei hei mi tam tak chuanin hei prosperity gospel te kan hnawl ngawt ta mahse hei salvation package ka ti thin ta ni chu maw Lal Isua Lal Isua in salvation min pek avanga thil tam tak hei kan natna a phur tih te kan sual a phur tih chu kan hre lutuk maw kan hre vek kan hriat lar a ni mahse entir nan sawi ang khan kan retheihna a phur tih te hei malsawm kan nih theih nan an chhia an chhia an chhia lawiin a awm tih te Pathian fate lawm lu leh theihna kan nih theih nan Pathian a kalsan tih te kan hre lar vak lo a ni chu Bible a awm vek si hi a ni maw hei kan hausak nan maw ti leh theihna awm a lo awm a kan hausak theih nan hei hausakna ti mai ang hei malsawmna kan dawn te prosperity te pawh gospel a tel vek tho a ni salvation package ka ti mai ang khanin a rawn ken tel tho a ni maw a tel vek tho amaherawhchu chu khai erawh chu kan va um tur chu ni lo kan va um a a prosperity kan um avang erawh kha thil pawi chu ni ta a ni chu kha kha chu thil tha lo a ni ta mahse hei hi Ringtute chuanin kan nei tur a ni. Pathian avang chuan thil tha pawh kan nei ang maw? Phone changkang ber ber, laptop tha te, incheina tha te pawh kan nei ve zel a. Pathian chuan min pe zel ang maw? Min kan nei tur chu a ni. Hei, nu Marina hi i hria ang a, i Dono nu i ka duh deuh hmana share ka duh deuh chu hei, hei kan tawngtai a nitin kan eikhawpin min pen che kan tih hian kan tih hian a lo huam zau lutuk a ti maw? Nachina i sawi pet malsawmna kan dawn te pawh midang pek chhawn tur a nih zia i sawi kha maw? Numarana khan a man chiang kan chuan hei Numarana hi nu ang tak tak ka en ania nu ka ti mai ta hei zet ka sawi chhuak duh a nitin kan eikhawpin tih hian kan tih hianin keimah bakah ka chhungte leh khur kan inhnuai a mite helai veng danga mite kan ti khan a lo huam vek ka ti nih chu maw a sawi thiam vek ka ti lutuk a a lo huam zau tak tak a nih chu maw chuvang chuanin malsawmna kan dawn te pawh hi chuan khanin kan nei anga midang te kan pe chhawng ve zel anga kan pek chhuah tam pawh leh a dang a rawn kal leh zel a maw hemi hi chuan khanin han a chabi han on thiam hi chuanin han hawn thiam zeuh hi chuanin. Sei tawng khan Christian a mi malsawmna hi chu va um a va um tur a ni lo maw? Sap 23 a sawi ang khan min rawn um zawk a ni maw? Amen. Kha kha peace takin awm ila kan tih tur tih ila Pathian dah hmasa ila i a malsawmna va va um lo ila awm kha chuanin kan duh emaw duh lo emaw min um tho. Ma thei lovin kan dam chhung zawngin thatna leh ngil neihna hianin min um zui zel tawh khawiah pawh kal ila America kan awm a ni emaw hetah i ram kil khawrah kan awm a ni emaw maw khalai hmun min pek theih ang kha chu Lalpan min pe zel ang tih chu hei a keimah chuan ka chiang tawh a nih chu maw hei hi maw. Khata kha a ropui ebe thoi hmunah pawh awm ila tih kha maw tawngkawlawngah pawh awm ila keimah Pathian awm chuan thatna leh ngil neihna hian min zui tho a nih chu. Khatlai kha a ropui ka ti. A chhan chu Joseph-a kha Joseph-a chu a hnenah Pathian a awm avangin mi vannei tak a ni a, a ti a Pathian thu chuan. Khatlai vannei a tih kha English-ah prosper a hmang ta. Joseph-a chu a hnenah Pathian a awm avangin mi hlawhtling tak a ni a, a ti a. Chu chu enge niang? Mahse khatlai Joseph-a chu a hnenah Pathian a awm avangin mi hlawhtling tak a ni a, a tih lai khami dinhmunah erawh kha chuan Joseph-a kha sal a ni. Kha kha hemi Pathian kan neihna zawk hi kan hlawhtlinna a chu a ni tih laiah kha maw? Chu chu khawi hmunah pawh awm ila, US ah pawh awm ila, Tawngkawlawng ah pawh awm ila, Silchar ah pawh awm ila, Dinthar ah a khawiah pawh awm ila i hrethiam ang. Kan hnenah Pathian a awm chuan kha kha kan hlawhtlinna zawk a chu ni tih laiah te kha ka rilruaina rawn lang nasa chuan Zaina tana Khalai kha a mawi ka tih chu maw? Kan sawi teh lakin Bible ka chhiar apiang a mawi ka tih thin chu Joseph kha and God was with him tan ina ani hetah pawh and God was with him tih zel kha ka chanchin hi ziak ve ta se min ti ve ngem oi ka ti thin maw khoi hmunah pawh awm ta ila tih te ka sawi thei nih chu an sawi zawk rawh um khami kha hei nia ka in buatsaihna tawp ber lo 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 eng lo ka duh a um Hei, keimah chuan Zaina hian ka ngaih pawimawh ber chu nachina kan sawi. Lal Isua Krista vangin kan hlawhtling dawn. Isua Krista vangin khawvelah pawh kan ding chhuak dawn. Lal Isua Krista vangin. Amaherawh chu Lal Isua Krista neih tawh hnuah hian khami khawvel ngainatna zawng khan kan kal erawh chuan keimahnia rah chhuah tur tam tak hi a rah loh theih thin avangin khawvel ngaina zawng chuan kal lo ila, Lal Isua Krista ngaina zawng zelin kal ila, hetlaia sawi ang chiah Mathai bung 13, chang 22 a sawi ang chiah khan hnim hling nei zung zinga theh chu thu hretu a nia nimahsela khawvel lungkhamna leh hausak bumna chuan thu chu a dip a, rah lovin a awm thin a ti ang khan hemi khawvel ngaina zawnga kal lo a, Krista ngaina zawnga kan kal hian rah tam tak kan lo chhuak, kan lo ding chhuak zel dawn a. Chuan hetlai thawnkhat zawn a bung hnih chang 70 hian a sawi chiang em em a, heti hian ti, Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. Pathian duhzawng titu erawh chu kum khuain a awm reng a ni. Tlai hi a ropui ka ti. Chuvang chuan Zainah hian Lal Isua Krista ringtu leh neitu thalai tam tak tunah harhna thlenga thalaite zingah thu hmangin kan rawn la ding chhuak teuh dawn. Amah erawh chu khawvel ngaina zawng ni lo. Hemi khawvel hi chu a boral mek a ni, a chakna te chawpin. Mahse Pathian thuin a sawi ang chian Pathian duhzawng titu erawh chu kum khuain a awm reng ang a tih ang chiah khan khawvel ngaina zawng a kal lo a, Pathian duhzawng ti zawnga kan kal zel a, kan luh thuk zel a, Krista keimahnia ropui zel hi zan in live ah hian ka lo sawi chhan ber ni rawh se. Aw sawi dil a nem. Nia tawp nan keipawh hei nia ka thalai pui te tam tak pawh ka chah duh chu sawi ang khan nia chin a rawn chhiar a khawvel te chakna chapin a boral mek a ti a thil eng pawh ka tih dawn hianin ka inchhut thin chu ka thlarau a chawm ang em maw i vanrama lawmman chang thei thil a ni ang em tih te ka chhut thin a nih chu maw hei he hla te ngaithla ila maw hei love song sak sak leh ngaithla te pawh sual ka ti lo mahse kei chuan ka thlarau a chawm lo in ka ngaithla tam lo a ni maw ka ngaithla lo ti ila ka sawi sual lo ang maw ka ngaihthlak loh na hi a rei tawh a nih chu maw han ngaihthlak zeuh te chu ka nei mai thei mahse ka phone ah pawhin a awm kher lo ang tih vel a ni ta a sual ka ti lo mahse ka thlarau a chawm lo vangin ka in ham buai duh lo ka ti ang thil ah khan ka ti em em kha ka Lal Isuan Mitin an thil tih ang zelin ka lawm an ka hnenah awm a ti hei. An thil tih ang zelin a tih vang hian ka thil a lawm an ka va um tihna ni loin mahse ka thil tih hian ka thlarau a chawm em maw? Vanramah khian ka lawm an a chang thei thil a ni em tih ka chhut a, a nih loh hi chuanin hei ngaihhlut tlakah leh va tih chiam tlakah hian ka ngai thin lo a ni chu maw? Korinah Second Corinthians ah kan hmuh ang khan kan thil tiin Holy Fire a kal tlang dawn a, email in a kal tlang theih loh tur thil a chan a nih loh hi chuanin emaw mail a consume chuanin awmzia awm dawn lo ta kha kha email mail in a consume theih loh thil maw khita ka lawm a chang thei tur ka thlarau chawm thei tur thil a nih loh hi chuanin in ham buai lo a tha ka thla ka thalai pui te pawh tuna tawp nana ka chah duh chu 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 lo in chhut ve ula maw i thil tih tur hianin i thlarau a chawm em maw i enge party na va kal ani thei ta va len khawthawn ani mai va enge va right te pawh ni mai thei sual chu ani lo maw thil sual ni lo ah pawh hianin ka thlarau a chawm em nakinah Lal Isuan ka lawm man tur a tih zel a chang thei angem tih hi in chhut la maw i in chhut ta chiang takin ni thei anga i hriat loh hi chu hei in ham buai loh law law hi lo a lo hlawk thlak a a lo fin thlak a ni tih hi a tawp nan chu chu kan chah che a ni chu khawvel hi boral mek avangin i Pathian duh zawk titu te erawh chu maw kumkhua in chatuanin kan awm reng dawn kan nung reng dawn kan thil tih chatuan a awm reng tur zawkah hianin hei invest ang u maw tawi te in tih chuan a tawp nan kan sawi a ni chu Lalpan kan zavai tan min sawm sak rawh se. Amen. Englo a tawp nan malsawm blessing in han tawngtai la. Eh keimah maw? Um. Okay kan tawngtai nge aw. Um. Hallelujah Amen Hallelujah ka pa i van tha tak em nang chu Pathian tha i ni a Lalpa fak tlak leh chawimawi tlak i ni a Lalpa i thil tih theihna a Lalpa lei leh van engkim siamtu i ni vang hian Lalpa kan fak che kan chawimawi che zanah ka pa i hnenah kan dil a Lalpa kan thlen a Lalpa nakin hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh che zan a hei Lalpa hi ka unau pa pawh pa leh fapa leh thlarau chuan mal ka sawm a Lalpa Lalpa a a tawngkam chhuak te Lalpa a thusawi leh a thil tih apiang i hriak thin e Lalpa a aina sai Lalpa rawn chhem alh sak la Lalpa thlarau thil pek i pek te pawh Lalpa zanah hianin a aina sai i chhem a Lalpa amah kal tlang a Lalpa thlarau bo tam tak i mana khup zawi te i tih chak a Lalpa tlu tawh te i kaih thawh zel ka duh sak a Lalpa a tan hian Lalpa i van kawngkhar te rawn hawng na Lalpa zanah hian i hriak thar pawh a tan ka rawn dil sak e Lalpa a malsawmna Lalpa vur zel la Lalpa malsawm a rawngbawlna malsawm zel a Lalpa nangman he aina sai hian Lalpa Hallelujah Lalpa i ral hmatawngah rawn dah la Lalpa Hallelujah Lalpa mite mamawh Lalpa mite mamawh chaw chu amah kal takin i ruai ropui chu Lalpa rawn ṭheh zel ang che i hmingin mal ka sawm e Zen Lalpa hei lo thlirtu Lalpa ka ṭhalai puite leh Lalpa lo entu te pawh Pa leh Fapa leh Thlarau thian hmingin mal ka sawm e heng zing atang hian Lalpa i prophets te i missionary te Lalpa evangelist te teacher te Lalpa Hallelujah Lalpa pastor te Lalpa rawn kai rawn ko chhuak zel ang che rawn din thar zel ang che Lalpa Zaina ṭain ka pa a thlarau thianghlim pa lamah chuan na takin hip tlat a, Zaina heng thu kan sawi te an thinlungah chi angin lo min lo tuh sak a, tunah lang chhuak lo mahse min chawm sak a, nakinah nakinah Lalpa i rawn ṭiah tir a, Lalpa nakinah chuan a rawn ṭhan lehna rah dum a chhuah theihna tur Lalpa an thinlung ramah Lalpa nangin mal min lo sawm sak ang che. Zaina hian Lalpa kan thil kan sawi zawng zawng te Lalpa mal min sawm sak thar leh la Lalpa i duh lo zawng sawi te kan nei a nih chuan Lalpa mite beng aṭangin min thai bo sak zel ang, min thai bo sak vek ang che. Lalpa engkim kan ti ropui rawh. Nazaina pawh hian Lalpa Keini chu Lalpa i tawtawrawt kan nih avangin Lalpa keini chu i hmanrua mai kan ni a. Amen. Zan hian Lalpa keimah ni loin Lalpa mite pawn an va sawi tha em ti ni loin Lalpa an va sawi nung em an thu sawi chuan ka nunah thu a va sawi em ka nun a va thlak danglam zawk em ti thei turin Lalpa ka zena kan hun hman te mal rawn sawm thar leh ang che. Keini chu Lalpa min thuk rut tlat ang che Lalpa keini erawh chu Lalpa mite thinlung min thai bo leh zel ang che. Hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh che. Ropui zual zela thil tih theihna te malsawmna te chatuanin Pa nangman lo nei zel ang che. Kan thil tih apiang i ropui nan ni rawh se. Lawmthu sawi chun chu chu Pa i hnenah kan rawn dil e. Amen. Amen. Hallelujah. Eh, ah, kham awm lo. Chu kham awm lo. Ah, keimah ber ka hlawk i thu sawi te. Ah, hlawk tak ka ni hlawk tak. Eng lo kha min khawih lutuk. Lalpa i va han enge kha Van cute me ka lawmpui che zawk a. Aw Lalpa ka lawmpui che tih kha dangdai ka ti lutuk alawm. Ka hlawk khawp mai. Ka lawm ke deuh a. A tira kan tho khawp mai maw. Se Pathian hi tha ani a rinawm zia zainah pawh ka hmu. In buatsaih vak ngaihna pawh kha ka hre lo a maw engteh sawi tur te ka hria ringawt maw ka tia Bible chang te ka chhiar ka chhiar ringawt a mahse Pathian chu a tawtawrawt kan neu hunah min rawn hau mai a ti khan in. Chu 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 lawm. Chu chu lawm engteh kei pawh maw a chang chuan ka in buat that deuhin ka in buatsaih a. Sawi that deuh tura ka inngaih keimah lampang ka confi deuh chang te hian a chang chu ka sawi tha lo leh zel mahse keimah ka confi loh deuh chang te hian thlarau thianghlim zawk hian hna a rawn thawk a khatiang khan maw leh thin a mak tha khawp mai Pathian kawng hawn chuan a dik chiah hei amana hei ka spiritual mentor in min hrilh thin chu hei Lalpa chu chu ka ti duh chu chu ka ti duh tia Pathian hian Pathian hei i board ang deuh a i theh luh a approval stamp ringawt i han dil chuanin hei Pathian hnathawh i hmu tam lo ang mahse Chuai chuan a bless na Lalpa chu chu ka ti dawn min bless sak rawh tih ai chuanin hei Lalpa a rawn bless tawh sa i kal hianin a hnathawh i hmu tam ang min ti ta tiang deuh khanin hei keimahni va inbuatsaih chiam inbuatsaih lo tur chu ka ti lo mahse keimahni kan in kan lo tih chiam a man min sawm sak rawh tia Pathian approval sem an lak tawp ai chuanin hei amah zawkin a rawn tih tawh maw a rawn bless tawh sa kan tih mai te hianin hei a hnathawh kan hmu nasa maw Chuan khan zanin te pawh Pathian program ania a rawn bless tawh sa a ni a ka inbuatsaih chiam pawh khan i chuang lo a hun taka mah zawk khan in thinlunga a rawn dah a ti khan in Hun remchang a awm leh kan la Pathian kawng a hawn leh kan topic dang te pawh kan la ti zel anga tawh kan deal zel a Pathian hnenah tiraw ale ani bye bye vek u aw ni e mang tha vek a Lalpan malsawm vek che rawh se ani aw ale ani mang tha le.